Zan kan subject atan chuan thil tha anga lang hmanga Setana ringtute beih dan. Hei lei dana pawh thil tha leh thil tul tak anga lang hmanga ringtute thlem tuna a beih dan te kan zir ho dawn nia. Thil tha lo anga lang hmanga a beih hi chuan kan hlau thiam tlangpui mai a, thil tha anga lang hmanga min beih hian tal thiam a har a, do thiam a har em em a. Thil pangai tak hmanga Satan a chetna a hlawhtlin theih zia zanah hian khati lam hawi khan zir phawt ila a that ka ring a. Tawngtaina ka hmang anga tawngtaina ka hman zawhin Mathaia bungli chang khat atanga chang chhawm phat kha Muanan chhiar ta se, chutah a chhiar tak chhunga mi chuan dawt a dawtin kan chhui ang a, Bible a mi thuthlung hlui leh thuthlung thar kan kar tawn ang a, kan zir kawp dawn nia. Le aw kan tawngtai phawt ang e. Lalpa indona thianghlim min buatsaih sak thin a, hnehtu chu hneh chung zelin kan hnenah Lalpa i tel thin a, kan hnenah i kal a, kan hnenah i awm a, kan chhungah i cheng a. Zanin thleng hian Lalpa kan Pathian i kut chak min phar sak a, tibahlahtu nei lo ang hrim mai leh Lalpa engkim hneh ve ang hrim hian zanin thleng in rawngbâwl hna ke min ben tir a, man to taka min zankhua tir thin avang te hian a tharin lawmthu kan hlan a che. Lalpa kan Pathian zaninah pawh indona thianghlim bei turin ka inbuatsaih leh chu ni. Lalpa i thu ah mitvana kan hmuh theihna turin khawngaih takin I thu ah finna min pe a, Thlarau Thianghlim finna hmangin Lalpa kan hnenah inpuang a, i duhzawng ziang zel siam puitlina kan awm theihna tura tha atana min hriatsak reng reng chu tih puitlina awm theihna tur leh zan chhinchhiah tlak, zan hlu leh zan ropui takah min chansak theuh tur chein Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah kan inkawl tir e. Amen. Muanhan chhiar nghal rawh le. Bungli chang khat atanga chang 11 zo kha. Chumi zawhah chuan Isua chu Diabola thlema awm turin thlalerah thlarau hruai luhin a awm ta a. Tin, ni 40 leh zan 40 a nghei hnuin a ril a lo ṭam ta a. Tin, thlemtu chu a lo kal a, a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan, Mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian kar thutin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni, tiin a chhang a. Chumi zawhah chuan Diabolan khaw thianghlimah chuan a hruai lut a, Pathian biakin chhip zumah chuan a dah a, tin a hnenah, Pathian fapa i nih chuan ka thla rawh, i chung thu-ah zawng a van tirhkoh te chu thu a pe ang a, An kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i kein lung i chhuih hlauh dah ang e tih ziak a ni si a, a ti a. Isuana hnenah, Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Tin, Diabola chuan tlang sang takah a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tin, a hnenah, Bawkkhupin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Chu veleh Isuana hnenah, Setan, kal bo daih rawh. Lalpa, i Pathian ti bei buk la, ama rawng chauh bo rawh tih ziak a ni, a ti a. Chumi hnuah chuan Diabol chuan a kalsan ta a, tin ngai teh van tilh loh ten a rawng an rawn hawlsak ta a. Aw, khalaiah Lal Isua hring chan lai kan ti meng chu. Mihring a rawn chan hun laia khawvela chanchin tha hrilh a. Thlemna a rawn tawh ve thil te leh a tawh dan leh a hmanrua te te, a thu a zir a kan thlarau lam tan chaw tha a lo nih ve theih tlat dan te kan zir ho ang a, thil tha anga lang hmanga Setana a chet theih zia, nitina thil pangai ang tak a lang hmanga Setana a lo chet hlawhtlin theih zia, thlemtu lo fin zia te, a ver vek zia te. Chung lakah chuan Thlarau Thianghlim finna zarah tal chhuah dan kan lo thiam theihna tura kawng man to tak a lo nih theih nan zanin hi ka beisei ru a, Pathianah beiseina lian tak ka nghat a ni. Lal Isua kha kan hriat angin Pathian Fapa ni mahse mihring nihna rawn luhchilh hun lai ni tlat mai a. Diabola thlema awm turin thlalerah a kal a, ni 40 leh zan 40 a hmei ta a, a ti a ni. Thlem nghal theih chu ni tawh a, thlemtu khan thlem loin ni 40 leh zan 40 a dah a. Engati nge hetia thlem loa ni 40 leh zan 40 lai a dah mai le kan tih chuan thlemtu zah ngaih vang leh a dawh theih vang a lo ni lo. A mi thlem tura derdep hun a hria tihna a ni. A nghak tlat tihna a ni. Mihring hi a mak khawp mai, rinna ah hianin kan mar reng thei lo va, a mak tak a ni. Thlem awl bik hun lai kan nei tlat. Min bei reng lo hi a dawh theih vang a ni lo a, a zah ngaih vang a ni lo a. Thlem kan awl hun a hre tlat Setana hian. Kan bu kan nunna a dai dan te, a rah dik dan te, harsatna leh manganna a rah dan te, thlalera a dah dan te, khawpui chhunga min dah dan te a thiam em em a, tlang sang taka din min dintir dan te thiam em em a ni tih hriat tur a ni a. Ni 40 leh zan 40 a nghei hma khan rawn thlem theih daih tawh a ni. Thlem a awm tura thlarau hruai a ni. Mahse thlem lo khan a dah tlat hi thil dang a lo ni lo. A mi thlem tura chanchin a hre chiang a, rilṭam thei a nih a hre tlat a ni. Ngai kan aw ve lai ai chuan tlem a mang an deuh hian kan tih duh ngai loh tih duhna a piang thin. Lei danah pawh ti rawh u. A ti ve mai teng a mi pawn an tia lawm tih hi awl tak a ni. Mi pawn an tia lawm, mi pawn an tia lawm tih hi piantharna eng avangin, khawngaihna eng avangin kan ti atana it lem loh kan nei ve tlat zel mihring hian. Kan ti atana duh lem loh kan nei tlat thin. Mahse, mihring nun chu ngai a lo awh reng lo a, harsat ni te, mang an ni te, tlakchhiat ni te, rahbi tleu ni te a lo awm thin. Chung angah chuan kan duh ngai loh duh thutna a lo piang thuai a. Hei hi rofim khur a ngai khawp mai. Ni 40 leh zan 40 a nghah hi a dawh theih vang a ni lo a, a zah ngaih luat vang a lo ni lo. A mithlem tura derdep hun a nghak tlat mai a ni. Tichuan ni 40 leh zan 40 a nghei chak chiah khan thlemtu chu lo kal chat a, Pathian fapa i nih chuan heng lung i chhang atang turin thu pe rawh a ti a ni. Pathian fapa i nih chuan tih kha dawt a ni miah lo, Pathian fapa chu ni tlat lawih si a ni. Heng lung i chhang atang turin thu pe rawh a tih kha rilṭam lai chuan a mamawh ve tak kha a ni a. Lehlamah chuan heti sawi ta ila, Pathian fapa a nihna zawnah lung pawh chhang a chantir theihna a kawl a, a nei a. Lehlamah chuan rilṭam thei mihring mihrinna luhchilh tlat bawk si a. Thlemtu tan remchang a awm ve tlat mai a ni. Mahse, han en vang vang la, thlalera hlung awm mai mai a ni ang a, chhangah chantir ta se, ei ta se, a taksa chu harh sawng sawng ang a. Amaherawh chu harh sawng sawng a, thil sual anga a lan loh lai si khan Lal Isuan a chantir duh loh tlat chhan a awm. Hei hi engah nge chantir duh miah loh kan tih chuan chhan a lo nei a, tum a lo nei. Hei hi hriat a ngai fimkhur ngai deuh mai ni. He lungi chhangah chang turin thu pe rawh a ti a, sawikhawm lawk ila ka duhna chu chantir ta mai se, ei ta se sual a tling lo tlat. Thlalera lung chuang bang mai mai a ni. Kha lung kha a awm ti pawn hre lo ang mi tam tak chuan. Mahse, lung kha chhangah chantirin ei ta se, lei danah a sual lo, a mamawh tlat. Mi ruk pawh ru lo thlalera lung mai mai ni. Mahse thlemna a tling tawh em ti tan a tling tlat si a ni. Engti turin nge thlem? Sual lutuk turin a thlem lo. A pa ka thutin chhuak mamawh lo se, amah atanga chhuakin inphuhru se, amah leh amah intodelh ta se, a pa ka thutin chhuakin mamawh loin lo tlei ta se, Setana duhdan a ni tlat. Setana hian vawi leh khat a ringtu tam tak hi sual lianpui min khawih tir a tum lo. Nitin nun kawngah Pathian lam pawh mamawh em em lo min tleitir theih chuan sualah kan tlu leh nge nge thin. Pathian lo a tleina hi sual bul lian tak a lo ni reng reng tih hi a chiang a. Pathian fa a nihna kha chu Setana hian tihbo theih a tum lo, tihbo theih pawh a inring lo. Mahse Isua leh a Pa hi inmamawh lo tura siam a tum tlat. Vawiin an chik vang vang rawh. Ringtu tam tak hi. Piantharna ah chuan Amen ti ve tawh si, lungawi ve tawh si, that taka Pathian thu pawh Amen ve tawh em em ve si ah khan nitin nun kawnga Pathian lam en lem lo a tlei tlat kan awm ta a ni. Pathian lo a tlei pawizia kan hre tak tak lo mi tam tak hian. Heng lung chang changa chang tun thu pe rawh ti a ti mai kha nia. Lung kha changa chan tirin ei ta se, a lei taksa zawn chu harh sawng sawng ang. A mitmeng pawh fiah kawk kawk ang. Amah chu khawi ngai thlem a tlin, thlemna a tlin, khawi ngai sual a tlin kan tih chuan a pa ka thu tin chhuak ring lovin kan hrethiam em? Amah atanga chhuak theihna khan a inawm tlei tawh dawn a. Pathian lo a kan tleina tak hi sual a tluk lehna hnai ber a lo ni tlat tih hi. Diabol ang hre kiau mai ni. Chuvang vawiin hian en vang vang rawh. Han ngaihtuah ve vang vang ula, zu leh sa a tlu te chauh hi sual a ni lo. Pathian loa kan tlei kan tlei chuan, nitin nun kawngah Pathian loa kan tlei kan tlei chuan, kan theih apiang leh remchang apiang chhang ka chantir kan tum zel chuan hum sual kan dai nge nge dawn tlat mai a ni. Tunah pawh hian en ila chanchinbu ah te TV ah te a rawn tia, YouTube ah te a rawn tia, ruihhlo man to tak tak an man ho khi en ve mah ula khawlai mi lutuk leh mi bawraw lutuk an ni lem lo. Kohhranah pawh mi tangkai ve tak te, Pathian thu pawh lo tuipui ve tak te an ni chawk a ni. Thlarau a chhandamna ah chuan kan sawipui pha lo. Mahse nitin eizawnna kawngah chuan lung pawh chhang a chantir duh zel mai dinhmunah an lo ding reng a. A rem apiang pawisa a chantirna a niam kha. A hlawk phawt chuan tihre an lo nei miah lo tih a chiang ta a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin aw thlaler an kan lo ding thiam lo mang em em e. Lungawmna hian kan lo ding thiam lo mang e. Chhang a chantir zel kan duh tlat. Heng lung hi a tih tlat avang khan hnai vai mi tihna a ni. Pakhatah chuan harsa lo takin chhanga chantir mai tur lung a awm teuh tihna a ni. Kan thiam ve tho, mi pawn an thiam, mi pawn an tlin, kan tlin ve tho tih mai dawn chuan e, mi eizawnna anga zawn ve mai hi awl tak a ni. Mahse thlalerah ril a ṭam vang a ni hei hi. Kan ding thiam lo. Kan thinlung hi thlaler ram a ni. Duh tawk a nei lo. A neih tam poh leh a duh am mai a ni. Ai tam nei duh zel. Chu thla lera kan din lai tak rual awhna len lai tak chuan tih duh lo pawh tih duhna a rawn piang thut thut thin. Tih chak bik lo hi kan nei ve thin tawh u. Ngai kan awh ve lai hian. Mahse nun a lo tlak cham a, kan hring nun hi thla lera a din tak meuh chuan a mi pawn an tia lawm. Rual anna a nih ve phawt chuan, rual banna a nih ve phawt chuan, Tuna ka invawrh san theihna nih dawn phawt chuan ti a, tih duh ngai loh pawh ti duh ta mai hi thla leh ding thiam lo te kan lo ni tihna a ni. En rawh kan ram dung leh vang hi en en mah la, hlawk em em si ruih theih thila an man tam tak hi en la, khaw laia zu rui bawr rawl pui pui an tlam an tam lo khawp ang. Kohhranah pawh khawtlangah pawh mi chhuan awm tak an ni tlat zel. Mahse, ka sawi duh tak chu hringnun hi thlalera din thiam lo deuh mai a lo ni. A ril aṭam chuan duh duh tih tir theih mai kan lo ni tlat. Chuta ṭang chiah chuan zana kan subject hi en lah a pawimawh dawn mang e. Setana hian Pathian leh a fapa kha pawh hran a tum lo, tih ṭhen a tum lo. Isua hi a pa mamawh loin tlei se la, amah aṭanga chhuakin inawm tlei se a nem kha a duh ta a. Mi tam tak hi Pathian thuin nge awm tlei mahni theihna an tih kha chut la. Piangthar tawh inti si ah hian Pathian thuin a awm tlei ai chuan mahni thatna leh mahni chakna leh mahni theihna hmanga inawm tlei an tam ta mai a ni. Chu chu sual a nih zia tam tak an hrethiam tlat lo. Pawi tak a ni. Chu chu zanah pawh hian kan sawi duh kher kher na chhan chu Pathian thuin nge min awm tlei ka theihna in Chu ka theihna in a min awm tlei a nih chhung chuan thlaler ah hian ka theihna in ka ding a, a remchang apiang chhangah ka chantir ve tihna a ni. Lal Isua khan Satan ka ril a ṭam lo a ti lo a, ka chantir thiam lo pawh a ti lo a, ka chantir thei lo pawh a ti lo, i thu a ni em ai pawh a ti lo. Mihring i chang chauh an nung lo anga Pathian ka chu tinchhuakin an nung zawk a ni tih hriat theih nan in ṭam te phal a, in mang an te phal a, in hreawm te phal a, In hriat ngai loh, in pi leh pu pawn an hmuh ngai loh man an a chawm cho kha Deuteronomy bungriat a mi kha a rawn kuat chhuak ta chat mai ni. Ṭam te hrehawm te hi sual a tling lo. Ṭam te hrehawm te hi sual tling lo mah se khati hun lai takah kan rilru put dan kha sual a tling tlat thei. Khaw dang en lek loin a theih apiangin kan phuhru mai dawn nge? Lalpa mitmei enin ke kan pen dawn. Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk tih hriat theih nan in ṭam te phal a. In hriawm te phal a, in hriat ngai loh, in pi leh pu pawn an hriat ngai loh mana na chawm cho kha a lo ti chat mai a. Mana tih chu enge tiin a ti rawh u. An hriat thanin nge a chawm an hriat ngai loin hriat ngai loin a chawm a ni. Kan nitin nun kawngin thlaphang lo tur kan nih zia, thlaphang mai mai tur kan nih loh zia min ti chiang tu a ni kha kha. Mana a nih chuan an hmuh ngai loh enge an ti a, an hriat ngai miah loin a chawm a. Kan nitin nun kawng, kan lei nun kawngah hian kan mang an ni te, kan beidawn char char ni te awm ve mah se, Ka beidawn rual a beidawng ve mai mai lo Pathian hi ka biak Pathian a ni. Chuvang tih loh loh tih phah chiamna tura rilru lo ching pen vak te, lo vah vaih vak te a thiang lo ringtu tan. Hei hi phili ruai pawh a rem lo. Lalpa chu ka Pathian a ni a, min hruai chhuaktu chauh a ni lo, min hruai lut tur pawh a ni. Aigupta ram atanga hruai chhuah a Kanaan ram thlen kha a tum ber a ni lo. Thlaler zawng zawng kum 40 chhung khan anmahni tana Pathian rinawm a nih zia, an engkima engkim a nih zia hriat tir hi Pathian a tum tlat. Chuvang chawm lohnaah chaw a niam kha, tui awm lohnaah tui, sa awm lohnaah sa, ral hmunah hnehna in an puang ta chat chat mai a. Kha Pathian ngei kha kan vawiin Pathian a lo ni tih hi Pathianin min hriattir a tum tlat mai a ni. Satan ka chantir thei lo, ka ril a ṭam lo pawh a ti lo. Mihring i chang chauh an nung lo. Pathian ka chutin chhuak in an nung zawk tih in hriat theih nan in ṭam te phal a, in hreawm te phal a, in hriat ngai loh manna in a chawm cho kha. Ka hriatna zawh hi beidawng char char mah ila, ka kawng te bo ram ram ṭhin mah ila, mi hruaitu Pathian chu kawng a bo dawn lo, a beidawng ve dawn lo. Chuvang a remchang apiang hmanga eizawng tur ka ni lo. A remchang apiang hi ti puitling zel tur ka ni chuang lo. Pathian ka chutin chhuak ngai changin ke ka pen tur a ni zawk tih hi Pathian thu a ni mauh mai ni. En la kan ram vel hi en teh tunah hian a remchang apiang chhanga chantir duh kan awm tlat. Pathian nena ka inkar kan chhan dang chu bo lo mai thei. Mahse mi tam tak hi en la. An thlarau nun kawngah chhan damna a lungawi viau si a, nitin eizawnna kawnga Pathian mit mei veng chuang miah lo. A remchang apiang chhanga chantir duh mai mi hi engzat tak awm tawng emaw tih kha ngaihtuah tham a awm ta tlat mai ni. Maw? Zir tur tam tak kan nei ta a ni. Sawi duh ngat ila chuan kan tam dawn chauh. En en mah rawh. An mi man te khi en la. Khawlai bawraw lutuk a zu rui a, sa rui a vak vak an ni lem lo. Kohhran pawh a, khawtlang pawh a kan mi chhuan em em te an ni tlat. Engvang nge? Thlarau nun kawngah chhandamna a lungawi tawh mah se, nitin nun kawnga taksa zawnah Pathian mit mei en tawh lo a, Pathian ka thutin chhuak ngaichang tawh lo a, mahni atanga chhuak a, lung pawh chhanga chantir duh mai dan dinhmun an lo ding palh a lo ni. Tih hi. Chuvangin thla phang re re suh u. Hawh u, mi chuan ti mah se i ti ve lo teh ang u. Kan tan tih a rem lo. Ka eizawnna hi a hlawk em ai chuan mi mittui a ti tla em? Pathian rawn hmuh danah a thianghlim em? Tih hi ni phawt sela. A hlep nei lo lam kan ti lo. A hlep tur a ni, eizawngtu chuan. Dawrkai putu pawn a hlep tur a ni. Tum khat chu dawr lian deuh mai nei hian thingpui ka khilai dawn chuan naktuk zing chu lo leng teh tia. Ka va leng a, kan titi kan titi a Pathian thu kha. A thil rawn dawn reh reh kha a reh thia dang zel mai ni. An tlanna mipui an thawl deuh hnuah khan ka zawt a, engatin nge i thil hi a damdawi kha inang reng a ka hriat si te pawh hi a man a va inang lo thei em em ve ka tia. A pu ro, dawr in kai ngai lo in hre lo nih kha. An lo kal dan atang hian a chhiar dan tur kan hre mai alawm dawr kai chuan a ti a. E khai khai khai. Tehkhin nan a zanga in ka la a. Zanga 50 ka pek chuan ka hlep tawh dawn tih ka hria a. Khatiang kha chu a sual ka ti lo. Mahse mi an mawl avanga an mawlna den chhen a duh tawk a lo tih san te. Ka ngaihtuah thin a, khatiang khan maw i dawr i kai a ka ti a, ni e ti hmiah mai ni. Ka ngaihtuah thin a, aw mihring thla ler a ding thiam lo mang e. A hlawk dawn phawt chuan lung pawh chhanga chan tir mai turin ka zawt kher kher ang cheu aw. Setana hian Lal Isua kha a theih loh zawng nge a phut a theih ve reng. A theih ve reng a phut tlat alawm. Duh ila kan theih ve tam lutuk. A ni em? Kan tih loh chhan hi kan theih loh vang a ni lo. Tul lo chin Kristian tan a awm a ni. Tha lo chin a awm a ni. Tin ei tura mamawh loh lai nge mamawh ve lai? Mamawh ve lai tak ni 40 lai ngei tawh. Hring nun hian tlak chham hun a nei a, mang an hun a nei a, ngai aw lo hun kan nei. Chuti hun lai tak chuan tan lak duhna a lo piang thar a, a lo tho har a i ti mai teh ang. A lo a luat a tan lak pawh a lo tul lem lo. Tan la tur chu kan ni mai thei. Rual pawh ban kan duh mahna, kha chu sual ka la ti em em lo. Mahse rual kan ban duhna lamah leh tan la tura ka infuihna lamah. A hlawk apiang um mai tur chu kan ni miah lo. Kan hrethiam em? Ka thil tih mi chhungkua ti buai a ni tih hre reng si te. Ka thil ka eizawnna hian tu emaw chu ti tap a ni tih hre reng si a kan zawng ngam tlat te hi a Kristian lo tlat. A ringtu thil tih lo tlat. Hei. Chutah thingpui min khilaitu pawh chu ka ti a, hetiang hian ni maw dawrin lo kai thin a. Tak takah chuan mi ruk ruk pawh hian an hriat lohna den sen sin an ruk, an muttui lai ten chuh ve sin. Nang pawh dik tak chuanin i hlep tur chu i awm tawh. Hlep tura dawr kai tuman an dem lo. Mahse a lo luat a awm a ni. Kan hrethiam em? A lo a luat hi a awm a ni. Mi a mawl avanga duh tawk lo san mai te. A ret hretu pa hnenah a phal ang zat kha hrelo pa hnenah pawh phal mai rawh se. Tin en teh u kan Kristian nun hi a mak lutuk Mizo khawvel hi kan hriat tawk a ni deuh mai a. Tehkhin nan mi a mang ang a, thil a rawn zuar ta a. Zangai na rawn zuar a, kan mang em mai min leisak mai teh u a rawn ti a. A mang an zir het ta cheng a, a mang ang em mai zali sawmnga pawn dawn ila phal tho ang ti tlat chi te kan awm tlat. Sang hi a awm thei ang, awm thei tlat mai ni. Chu chu sualah kan puh tlat lo. I chunga ti teh u le. An ti atana i duh tur chauh mi chungah ti ve rawh. A khua hian ka sawi chak deuhna kan sawi lo phawt ang a, ka hriat chian a nia. In panga lai a nei a. Ka awm laiin ka thianpan a zawt a, engzatin nge in khi luah tir hlawm a a ti a, a raltlan an awm hma a an luah zat chiah khan ka la luah tir a ti a maw? Duh tawkin an san tawh a ni. Tam tak hian mi an mang ang an lut duh tho tho ten hre tlat. Mahse mang ang dah an mang anna den chhen a lo tih san kha ka tlin ve lo ti tlat kan thianpa chuan. Ka lawm ru tlat mai umm. Mi ngaih chuan mi aa i ni anga mahse Pathian hmuh dan chuan mi tha tak i nih dawn hi. Kan hrethiam em? Raltlan in an bawh nasa lutuk a an khua kha. Lo san mahse an luah dawn tho tho tih chu amah pawn a hre reng. In nga lai nei ama luah nen te chuan in ruk a ni. Ka ngaihtuah thin a aw Pathian thu a kal tak tak tur chuan khawvel mi chuan mi aa min tih fo a ngai dawn. Mi a dinhmun a din deuh a ngai tlat. Kan hrethiam em? Enteh, u ro, kei chu ka thi thei thlawt lo, raltlan ho, an mang an nak a lai a lo san tiang te chu a chi loh hrim hrim. Raltlan ho awm hma a, a luah hmasa tu ten an luah zat chiah kha ka la luah tir zel dawn a ti tlat mai a. Ka ngaihtuah thin a, kan dinhmun a zir a, mi an dinhmun a phet ta tih ta ruang a, an dinhmun a tleu ta tih a, Khang ho an harsatna leh an mang anna den chhena lo san mai ching te khi a Kristian lo tlat. A hran pa tak chuan mi ruk an ruk a ti lo. Mahse ngil neihna chu ni lo a ni. Lainatna chu ni lo a ni. Kan feh thiam em? A Kristian lo tlat mai a ni. Lal Isua hian Satan he lungi chhanga chang turin thu ka pe thei lo a ti lo. Ka pe thiam lo pawh a ti lo. Ka chantir thei lo pawh a ti lo a, ka ril a ṭam lo pawh a ti lo. A ril a ṭam, chan pawh chantir thei reng, a mamawh lai tak pawh a ni. Mahse, mihring hi chhang chauh an nung lo. Pathian ka chu tinchhuakin an nung zawk tih hi Lal Isuan a hre tlat. Amah aṭanga chhuak chuan intinung se, a pa ka chu tinchhuak mamawh lo in a tei tawh ang. Lal Isua khan chakna a tlachham a ni lo, lungchhang a chantir tur hian a thei lutuk. Mahse a thei apiang ti tur a lo ni hran lo tih a hre chiang ta a, a hre fiah em em a. Diabol a chhan nan a hmang ta ang hian kan theih ve reng si kan tih lo atan a tha kan fiah mai em? Piang thar te hian kan nei tlat mai a ni. Chuta kan thianpa pawh chuan dik tak chuan mi hlawk zia hre ve, mi a inluah tir dan pawh hre reng. Ama luah loh kha in nga lai a nei a, tak tak ah chuan san ve mah se an luah tho tho dawn. Amar chu mi an duh tho tho dawn tih avanga mi mang ang te chunga lo hlep teuh a kha. Kan fiah mai em? A chi lo tlat tih hi. Mahse Mizo khawvel hian kan hreh vak der lo hetiang hi. A ni deuh em? Kan ngai tisa vak lo nge ni dawn aw ka ti. Sual kan hmuh dan hi lo mak lutuk. Maw? Hei pawimawh deuh mai a ni. Vawi khat chu damdawiin a rei tak ka mu a, a kan sawi fai deuh ang a, min kanna tam tak pawh kha buhfai lei nan te kan hmang a, lei pawh kan baru tan tawh a ni. Thla sarih ka mu a nia a rei ve a ni. Chu chu dam chuang loin ka hawng, dam chuang loin ka hawng a, Nikhat chu huana ka va inthiar kha. Ka lo kir leh lam hi kan vawk inzawn ka thlen lai takin kan vawk kha thi ta tlat mai a. A rak rawih rawih a thi ta der mai a. Chu chu vawk inpal kha kham phei zawnga kheng kan nia avang zawng hian mau phel a nia ka dawm ta a. Satan min tih thinur thei i ring reng reng em mi ka ti ringawt ta mai ni. Khatiang ka tawng chhuak ngai lo. Satan min tih thinur thei i ring reng reng em mi tih hi. A chhan chu mang an lai te, buai lai te, damsam mang loh lai ten thin a chhe hma tlat. In ni ve em? A awm thei tlat a nia. Rilṭam lai te, nawm mang loh te, mang an lai ten thin a chhe hma tlat. Satan min tih thinur thei i ring reng reng em mi tih kha mahni mah buai ve lak lai a, mang an lak lai a, damdawiin a kha zat mu tawh, dam chuang lo a hawng leh nghal. Leh zel a tih hi a hlauhawm lutuk, a awl lutuk bawk. Min tih thil ru thei ring reng reng mi ka ti a, tah chuan thian tha te an rawn tlan khawm a, aa i inhuat thu ni lo se in harsat zual lai tak a ni a, kan puah vek ang a sadawrah kan khuh sakhungah kan va pe ang an ti a. Chuta fih em em a ka rilru awm chu i chung an tia tan a i duh tur chauh mi chungah ti ve rawh tih kha. Rethei te mah ni ila a thisa tih kan hriat kan ei ngai lo. Mang an avanga mi ei tan duh leh tlat si kha lo tul lem lo. Kan fiah mai em? Kha ti te te khan sawi ta ila. Ringtu nun kan ti sang lutuk a kan em hian kan buai tlat a tul lem lo. Nitin a kan hman tur tawk atang hian en ila a fel mai maw? E i a pur sa kan ei ngai lo. Amah te thisa kan ei ngai lo keini pawn. Kan mang an lai chu mi in hria. Amaherawh chu he mang anna hi chu mang anna na kal mai ang. Kan tih duh ngai loh tih nan hial chuan tha ka ti lo, ka ti a. Chu leh Satawmah tawngtai turin min rawn sawm sa reng reng a, min rawn lam tawh bawk nen, Lo phum ro aw, ka kal dawn nia ka ti a. Ka kal ta a. Kan rei ta khawp mai a, tlai zanriah pawh min ei zawh, min ei tir nghal a. Zanriah ei kham hma laih daih si a, ka haw chho kha. An lo phiat fai hluau mai a, kan inhnuai chu. Enga tinge ka pa ka ti a, aaa i kal ta kha i thian ten an lo pawm der lo mai i rawtna kha. A pian thar dan hi a hmanlai pian thar re re a an ti a hei. An puah lui a, sadawr an thun vek a nih kha a ti a. Kan in atanga sadawr kha a hla lo reng reng a. Ka rilru te te hian aw a pawisa chuan min thahnem ngaihpui na a. Amaherawh chu eng ang dinhmun a pawh lo ding tawh mah ila, keimahni pawhin a thisa kan ei ngai lo, talh a nih loh chuan. Mang an ve leh a, mahni duh loh mi duh atana han tih leh mai kha a Kristian lo tlat. Kan hrethiam em? A hranpa inpuih hi chu hnar chi a ni lo thei e. Hei hi ka ti te te khan sawi ta ila. Pawimawh tak a ni. He lungi chhangah chang turin thu pe rawh tih te chu thlemna pawh a tling hleinem tia ngaih mai che chuan Thlalera lung tlaw va mai mai kha a ni a, lung awm mai mai kha a ni a. Chhangah va chantir se ei se a harh sawng sawng anga tu lung mah a ni hleinem, ruk pawh ru dawn hleinem. A taksa puar alh mai anga a meng harh kawk kawk mai ang. Mahse a pa ka thu tin chhuak loin a tlei tawh ang. Kan fih em? Pathian ka mi in Pathian thu a dawnsawn tawh lo a, Pathian thu ber a ven tawh loh chuan, a ngaihsak tawh loh chuan sual a tluk leh bak kawng a nei lo tur ah. In fiah mai em? Tunlai hi en rawh. Zu leh sa langsar sual kan hlau thiam a, langsar si lo Pathian thu lo a tlei a pawizia do thiam kan awm tlem lutuk. In fiah mai em? Pathian thu lo hian tlei mah ila pawi kan ti tawh miah lo, kan hlawk dawn phawt chuan Pathian thu nen a in en pawh kan peih vak tawh lo, a hlawk dawn phawt chuan tih hi mi tam tak kalphung a ni tlat mai ni. Heng te te hi a pawimawh dawn khawp mai. Satan ka ril a ṭam lo a ti lo, ka chantir thei lo pawh a ti lo. Lung chhanga chantir turin a rawn ti mai a, sual turin a thlem lo. Mahni leh mahni intodelh turin a nem kha, intum chawp turin a rawn thlem a. Mahse Lal Isuan a theih loh vangin a ni lo, a duh lo ve hrim hrim vang pawh a ni lo. A pa ka thutin chhuak ring lo a tlei tur kha a ngai ngam lo a ni. Chuvang thlarau chhandamna a lungawi tawh mai la, nitin kan eizawn duh danah te, hma kan lak duh danah te, Pathian mit mei veng lo a kan chet kan chet chuan sualah a bawk kan tlu leh thin. Kan fiah mai em? Tih hi Pathian thu a lo ni reng mai. Pathian rin lohna hi lawm sual chu. Engtik zang nge ka sawi kha? Davida chu khawh puat puat a nih lai leh um pur pur a nih lai khan Pathian a bet tlat a, a tlu miah hleinem. Ngamtu a neih tawh lo chinah tura pe tek tlat mai lo. Chuvang harsatna te manganna te pawhin Pathian min mamawh tirtu a nih chuan a tha mai. Pathian lo pawh min titleitu reng reng thil tha awm ngai lo tih hi pawimawh tak a ni. Sum leh pai pawh amahin a sual chuang lo. Neih tam pawh a tha tho. Mahse Pathian lo a min awm tleitu a nih ngat chuan khawiah mah hian thil tha tling lo hrim hrim tih hi Pathian thu a ni a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah aw Lal Isua hian amah a tlei a lo hlau mang e. A pa tel lo a khawsak hi lo hlau mang e. Kan hriat mai em? A pa ka thu tin chhuakin an nung chawp tur a ni tih hi. Deuteronomy bungrua chang thumah khan lo ziak kiau mai a. Mihring hi chang chauh an nung lo, Pathian ka thu tin chhuakin an nung zawk a ni tih inhriat theih nan in ṭam te phal a, in hreawm te phal a, in hriat ngai loh, in pi len pu pawn an hmuh ngai loh man an a chawm cho kha a lo ti kiau mai hi. Manganna te, ṭamna te, hreawmna te hi sual a tling lo a nia. Khati hun lai te kan rilru put dan kha Lalpan a en zawk a ni tih hi. Pathian thu a ni zawk kan ti a ni. Pakhat leh ah chuan khaw thianghlim ah hruai lut a, a ti leh a ni. Biakinn chhip zum sang taka a din tir a. Heta tai tla thla rawh. I chung thu ah chuan a vantirhko ten thu an peng, a vantirhko te thu a peng a, an kutin an dawm ang che. Chuti lo chuan i kein lung i chhuih hlauh dang e tih ziak a ni si a ti ngat a ni. Tih ziak hmangin tawrh a thlem ve tlat. Bible hmangin Setana che ve ngam tlat hi fimkhur a ngaihzia fiah ta a ni. Tlat mai a na. Han chhiar re re teh aw Mona. Samson kua pakhat kha a lo awm tlat alawm Bible ah hian maw. Setana hian zu leh sa chauh thlem nan a hmang lo. Kan Bible ngei pawh a rawn hmang ngam tlat hi a pawina a ni. I kawng tin renga humhim tur che in i chung thu ah zawng a van tirhkuh te chu thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih dah ange. Umm. Kha kha Satan hian a rawn kuat chhuak tlat mai ni. Heta tai thla thla rawh. Bible ah in ziak sa alawm. Nang chu a fapa i ni a. I chung thu ah chuan a van tirh ko te tir mai dawn alawm. An kutin an dawm ang cheng a. Chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dang e tih ziak a ni si a ti ngat a ni. Chuvangin Pathian thu alawm, Pathian thu alawm tih hi pawng tlang nel tur a ni lo. Tih ziak mah ni se diabolan a ni lo zawngin a hmang thei ve tlat. Kan hria mai em? A ni lo zawng a hman ve tlat chuan pawi tak kan thleng thei tlat tih hi Pathian thu a ni a. Mahse Lal Isua tawng ka duh em em chu Satan Bible a inziak lo ka ti lo a tih na a ni. Bible a inziak mahse Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e. Ka duh mang e aw. Lalpa i Pathian fiah suh. Heti tanga zuan thlak avanga Pathian fa tur ka ni lo, ka ni sa daih tawh tih na a ni. Pakhat leh ah chuan thlalera Pathian fapa ka ni tia rilṭam chunga vah vah ai chuan Biakinn chhip zum atang an zuan thlak luang luang kha a rawngbawlna alh daih ang tiraw? Lei danah alh fe ang. Mizo phei chuan amah ka piang hi kan ngai thlarau thil tlat mai in kan um hluah hluah mai amak lutuk. Tlem a danglam deuh phei chu kan ngai thlarau Pathian thil vek zel a. Mahse Lal Isua hian a duh tlat lo. A pa ina a rawn tir dan kha a mak zawng a mi hip turin a rawn tir tlat lo. An fiah mai em? Umm. Biakinn chhip zumah khan zuang thla tak tak se a ke na lo si se chuan zuitu a ngah sat ang chu tih hi a chiang sa tlat. Chu chu diabol a thik nge thik lo? Thik tlak a ngai miah lo a nia. Chuvang diabol an thik tlak a ngaih loh rawngbawl na alh zet hi a awm thei tlat. I nawi zawng em? A awi awm em? Awm tlat mai a ni kha ka chik ro aw. Pawimawh tak an ni. Diabol hian rawngbawlna alh satliah hi a lo thik re re hlei nen. Lal Isua kha zuang thla duh ta se, a ke na si lo ta se, mipui tam tak chuan enteu Pathian fapa ka nia lo ti a lo ti tak tak alawm an ti mai ang. A fim. An zui hluah hluah mai ang. Mahse Diabol-a chuan khatianga zui tu tam kha a lo thik miah lo. Thu tak kan hriat dawn hi a hlau ber. Thu tak hre pha lo tura mipui tam tuau tuau te pun vut vut teng hi a hlau miah lo tih a lo hu phurh miah lo, a lo thik pha tham miah lo tih hi kan hriat ka duh e. Pawimawh ṭiah ṭiah tak a ni. Chu chu rawngbawltute tan pawh a pawimawh lehzualin aw ka ti a. Mipui hipna a ni a, mipui kan dawnsawn theih dawn phawt chuan Pathian thutak lo thleng ṭhin pawh hel zeuh mai. Mi an rilru a nat dawn ai chuan kan fiah mai em? An lawm zawng sawi theuh mai. Kan tum tlat zel. Mahse, Pathian thu tak a ni lo. Kha kha mi huaisen te Pathian thu kalpui dan a ni lo. Tih hi chu hriat. Mi an lawm dawn leh dawn loh ai chuan Pathian thu ka hrilem. Kan fiah tur a. Ka thusawi Pathian atang ka dawn a ni tak meuh em? A ngaithlatute zingah Lalpa rawn tel ta se a lawm ang em? Tih hi han chhut chiang ta ila pawimawh deuh mai ni. Pakhat leh ah chuan biakinn kher kher tawh thlemna hmanrua hman tlat mai a. Eng pawl biakinn nge niang aw te ka ti rum rum thin a. Tluanga lang i rin i rin rin ral i nei em? Eng pawl biakinn nge niang aw te ka ti asin. Chu chu ka thil tawn tlem kan sawi anga fiah awl theih nan. Thalai ka inhman ve chhoh lai a ni a. Tum khat chu tun hma kha sipai sorkar ina sorkarna a lak lawk hmasak zawk kha khatah khan a nia. Kan biakina kan instrument Pathian chawimawina tura kan lei ho kha haw an rawn dil tlat mai a ni. Tachian atan khan, Zilawng puai atan khan. Chu chu lehkha a rawn thleng tawh si. Kan bialtu pastor khan Roa khatiang ang thil special inrel dawn chuan min ko tel ve ta cheu a tia. A lo hlek kar a nih chu. Kan ko tel a. Kan secretary khan lehkha chu an chhiar a. A chhiar zo chawk a kan pastor chu ding ta mai. I hawh tir ang u. Heng drum te, guitar te hi chu thil siam mai mai a ni. Enge min perh, enge min tum, enge tih an hre dawn chuang lo. Sorkar hi kan tih lawm chuan e, kan biakinn pawh an rawn duat ve tur a nia, a ti ta daih mai a ni. Mahse chutih lai chuan ka rilru a fih em em chu hmanah Nebuchadnezzar hun lai khan Israel ram an run a, an hmun thianghlim a tangka rawno te an la a, thuthlunna bawm te an la a, a fapa Belshazzar an zu in nan tur a hman tak. Khatah chi khan mene mene tekel upharsin a rawn ti chat mai a ni. No khan enge min thlit a hre lei nem. Ka chhungan eng an thlit a hre lo. A no neitu Pathian thik thu a chhia a ni. Tuna kan guitar te kan drum te hian enge min per a min vuak tih an hre dawn lo, kawl ho tih leh tih lo an hre dawn lo. A dik i ti sawi kha. Mahse Pathian chawimawi atana kan lei vek a nia, hman pawlh chi a ni hleinem ka ti a. Keini Presbyterian danah chuan rorelna chairman din din hi a thiang lo a maw? Mahse kan din tawh chuan a pawimawh tawp khawk a ni tihna a nia. Kan pastor chuan mahni lawkah in piang thar a, in khirh hle mai a min ti a. Mahni lawk leh lawk lo a ni lo. Pathian thu chu Pathian thu in awm alawm tih hi. Pathian thu chu Pathian thu in awm a ni. Tah chuan a sa phat a ning chu ve bawk a. Ani leh an official leh ni ngam em mi? Mi ti ta. A ka ngam khawp mai. Kan leng dawn nia. A tep ter tawh sia hei hriat tir vat pawn tul reng reng a ka tia. Kohhran motor in kan tlan thla. Kan secretary kha thla phang lutuk. Kei pawh kal tur ka ni e. Kal turin ka inziak tel e a tia. A hnuah min hrilh a mah ngeiin. Khatiang ang reng reng i thin ur kha hei leh chen ka kawm che ka hre ngai miah lo min ti ve maw. Kan zu thleng a, a sipai lal deuh chin kha an lo awm thap mai a. Kan lut a. Kan pastor chuan kan thu fel chauh kha, mi zanah in lehkha kha kan ngaihtuah a, hei thalai hruaitu a ni, hei an rem a ti tlat lo a ti a. Min kawk siah. Chuan pakhat khan a zing PT tawh lo chin khi kan tiang chu a lal deuh chin khi maw an ni hlawm bawk a. Eng a ngei phal lo a ti a, ka phal lo. I phal loh chuan lawm ka zawh che. Ka phal loh chuan min zawt a nih chuan ka sawi ang. Leihlawn te dawh tar ula, kawng thar te chek in lai thar ni ula, hawnna ang chiah chuan ka phal lutuk, ka remti lutuk. Mahse tun chu ta chian a ni, in kut in Pathian lam kut a ni hei hi. Ka hre ve sin. In thil rawn dil lai keini kan Pathian chawimawina tura kan lei leh kan tuak vek a ni, an hman pawlh chian hleinem ka tia. E an lo fimkhur vel tuk a milian chin chu maw? E thu rawh thu rawh. A rem lo tak a nih chu ti ve hmiah mai ni. In haw thei tia. Kan pastor dan chuan kan thu tlang leh lo thei chuang si lo. Kan thu tlang leh a. Kawng a thui duh khawp mai. Eng leh khaw leh ka sawi tum hrethiam mai ang. Hel hrim hrim rawh, do dal hrim hrim rawh tih chu ka tum a ni lo. Mahse kei chu hmuh theih ko hra ka inhman lai pawh khan Pathian thu piah lam hi chu min pawt kal ngai lo reng reng. In zahnih rim namah ka sei lian a, thu tak ka pawh a. Mi an pawh leh pawh loh pawh ka buai chuang lo. Mi hriat atan chuan ka duh lutuk. Amaherawh chu thu tak pel pel hian thahnem ngaihvawi ka tum lo hrim hrim. A kawng loah pawh chuan ka kal ngai lo hrim hrim tawp mai tih hi Pathian thu a nia. Biakinn tana thahnem ngaih te chu ka do dal hrim hrim lo. Kei pawh thawk nasa pawl ka ni ve ka tawkah chuan kan biakinn sak lai te chuan. Mahse. Biak in tan thahnem kan ngaihna lamah khatiang nena khawvel mi nena in chum chilh vak te, in pum pawlh vak vak te, an lawm loh hlau a thil tih mai mai chi kha in fiah mai em? Pathian thu a ni tlat lo. Hmana Belshazzar-a hun laia, eh, Nebuchadnezzar-a hun laia a fapa ina tangka rawn lo zu in nana a hmang ta mai kha, a khawnbawl ten an hmang ta mai kha, a no khan enge min hman tir hre hlei nem? Enge min intir hre hlei nem? Enge min thlit tir hre hlei nem? No neitu leh serh thianghlimtu Pathian a lungawi tlat lo. Chuvangin kan guitar te kan drum te hi Pathian chawimawina tura kan tuak vek an ni, kan lei vek an ni. Chuti mai mai a kawl hla nen a beih vak chian lo. An duh duh sak nan a hman chian hleinem tih ka rul a fiah tlat mai. Eng lek haw le pawimawh tak chu Setana hian zu dawr chauh chu thlem nan hmang se a hlawhchham ve teuh ang a ni em kha? A lu a lut duh lo kan tam ve tlat. Mahse thil tha hmangin min thlem ve thei tlat si a ni. A biakinn leh a bungrua vel ngaihsak em em a, a Isua ngaihsak si lo a awm thei ang. A biakinn hnatlang vel leh a kohhran thil te a phur em em a, Isua lam phur pha phurpui pha miah si lo tluangah a awm thei ang. Zu leh san a awm tlei lo khang ho kha an thil tih thatin a awm tlei a, an biakinn leh kohhran thil tih velin a awm tlei. Meidil a kal tho si tam tak an awm a ni. Chu chu thatna hmangin min bum chiang lutuk. Thil tha anga hmanga thil tha anga lang hmanga thlemna tin thupui ka hmuh kher kher a, pawimawh tak a ni. Biakinn hnatlang a nih chuan thulh tum miah lo, a Isua lam tuipui pha chuang si lo. A awm thei em? Paul thil tih chuan thih ngam mai, Isua sawichhiat chu hlau miah si lo. Isua ti hming chhe zawnga nun hreh miah si lo, Paul sawichhiat chu duh miah lo mai te an awm tlat mai a ni. Kei ka ti thin a, kan nau pakhat kha thu tak hi a tan em em a. A thu tak tan lutuk hi zu dawrah mi a sual phah fo amah khan a in tlat a maw? Ka ngaihtuah a Pathian kha a lawm ngut angem aw ka ti a. Kohhran leh biakinn vel tan em em Paul sawi chiah chu thih ngam khawp a tang si. Mahni nun Isua hming a tihchhiat pawh a hlau chuang si lo. Te hi bum nu thuk taka diabon a phut bum mek te a tih der mek te ngaihtha taka hremhmun kal a hremhmun kawnga kal theihna a lo ni reng tih hi Pathian thu a ni chat chat mai ni maw pawimawh tak a ni chuvang eng biak in nge aw tih te sawi ka chak lek lek thin Lal Isua thlehna biak in kha kan pawl biak in te pawh a lo ni mai mai thei awm mange tih te pawh i ngaihtuah tham a awm a ni. An signboard ah khan enge in tar ang aw te ka ti amaw. Lunglei a kohhran lian ber te pawh hian lo ni mai thei mai thei a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a aw. Thu taka tui ve a inhre si, vawikhat pawh chu mi pakhat ka khak deuh a. Ka u thih ni khan thlanah motor chu zatin kan thlah a ti zauh zauh a ni. A u kha piang thar lo tih ka chiang ve ropui sia. A khami motor chu zatin kan thlah tih lo tleipui ve em em ringawt kha a thu tak harh thlak lo thlak lutuk hi ka ria. Thu taka tui in ti ve bawk si. A thlah tu chu motor engzat pawh ni se motor man to ber ber pawn va thlah ila kan mi thlah kha pian thar tlat lo chuan lo hmuak tu a pawimawh zawk daih. Motor var hlir in kan thlah anga lo hmuak tu dum zel zul an nih chuan a pawi dawn lutuk. Tih in fiah mai em? Umm khati te te khan ti ila pawimawh tak a ni. Pathian thu ngei pawh a rawn hman ngam avang hian fimkhur a ngai zual. Bible a inziak duh duh dan a lo lak kawih mai mai te a niam kha pawi deuh mai a ni. Mahni rem zawnga mahni duh zawnga Bible hi lak kawih awl deuh mai a ni tih hi maw? Hei hi Pathian thu a ni a, zirchian ngai deuh mai a ni. Kan ti a nih chu. Zu leh sa chauh hi hmang se chuan mi tam tak chungah chuan hlawhchham ve mahna. Mahse thil tha anga lang hmang pawhin min bei thiam tlat mai a, harsa tak a ni. Tunah pawh sawi mai ang, Kohhran leh thil tih vela in awm tlei mai mai, sawma pakhat pek dik avanga lo ngaihṭha em em te a awm thei em? Khawnte sepa lo thil phal em em a lo ngaihṭha ve ta mai mai te. Khang kha in ngaihṭhatna tlak chu ni der si lo khan a ngaihṭhat nana hman theih tlat mihring hian. Chuvangin thil tha anga lang hmang min beihna hian hi fimkhur ang u tih hi kan hriat a tha e. Zirchian ngai a awm a ni tih hi Pathian thu a lo ni e kan ti a ni. Pakhat lehah chuan tlang sang takah a hruai a, Bawkkupin chi mai bibuk la ka pe vek ang che heng zawng zawng he ti a. Lal Isua tawng mawi ka ti em em chu, Lalpa i Pathian chibai buk la ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni. Ti ta chat mai a ni. Lalpa i Pathian chibai buk la ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni. Pathian chibai buktu chuan thil dang a buk thiang lo hrim hrim. Tih hi. A rawng bawltu chuan a rawng chauh a bawl ang, mahni inbawl kep thei ni lo. Sawi ho lawk ila hei te hi Pathian rawng bawl si mahni inbawl kep te pawh hi awm thei em? Awm thei em? Chauh lo hi a bawl thei em? Bawl theih tlat mai a ni. Eng eng nge chauh lo kan bawl tel thin aw? Sawi chhin teh ang u a. Chauh lo a kan bawl tel theih. Tam viau ang. Vawi khat ka bawl pho na kan sawi leh ang a. Khawte em em in 30 vel lekah hian rawngbawlin min ko a. Chutih lai chuan Delhi ah leh Rangoon atang hian min rawn phone ve ve bawk a ni. Ka tih dan thinin daiah ka kal a, ka va tawngtai Lalpa, heti hian a rual ta tlat si a, i remtihna ber leh min duhpuina ber fiah takin min hrilh rawh ka kal theih nan ka ti a. Ka va tawngtai ve dap a. Ka tawngtai lai chuan a dik ve mai ka tia tawngtai kha. Mahse zanriah khan an ei chiah kha Rangoon khan rawn phone leh se aw tih hi a rawn chhuak chat mai a. Chaw pawh ka ei tam lo reng a ni. Bar thum pawh ka bar man angem aw ka kham daih a, ka zak lutuk kha maw. Ka va tawngtai lai lem khan i duhna ber ka ti sia. A duhna ber kha ka lo duh deuh lo hi lo nia. Ka duhna ber hi rawn duh ve se ka lo duh tawk lek hi lo nia. An zahthlak zia chu aw. Kam ka thuah sawk sawk a, ka tawp hmak. Ka va tawngtai dah chuan Lalpa i duhna ber min hriat tir la ka ti. Rei lo te zan riah kan ei a, Rengun khan rawn phone leh se. Engah nge chu chu ka tih kher kher tih chuan chauh lo ka em ve vang a ni. Khami in 30 vel te kha hmanah ka bawl tawh a, ka hre chiang lutuk a maw. Bazar a awm si lo, ar a pul zo si. An khua lui sangha an lo hrai a, engmah sangha a awm si lo. Eng a thingpui pawh awm lo, current pawh awm lo. Kha kha hmanlai lem kan tih kha mei in ka ka kan chhia chawi na dawhkan kan kuai sai sir a hmai hi dum duh em em mai ni tia kan tia tian bible en na velah khan ti khan kan dum huam zel mai a luiah kan inbual lo thei si lo uite mai a lo tla thin a hriat sa theih si loh. Uite me tlak ṭuma inbual phei chu kan thak reng mai. Kha ka hre tawh ran se chutih lai Delhi leh Rangoon a min phone te kha chuan maw thil hi i a awm tlat a ni. Lalpai Pathian chibai buk la ama rawng chauh bawl rawh tih kha. Kha khua nena han khai khin khan Delhi leh Rangoon te chu a thingpui man pawh a zia awm dawn tih ka hre reng. In fiam mai em? Kha hei te tia in chibai pha in pek zeuh ang chi. Khang te kha kha khua ka sen awm aw zawng si lo. Aw kan ei ve ṭawk ṭawk an nia. Ka ngaihtuah ṭhin a aw Lalpai Pathian chibai buk la ama rawng chauh a ti kher kher hi. Chauh han tih lai thei a man to ka tia maw. Pathian rawng chauh kan bawl lo, mahni rawng kan lo bawl tel thin. Ti. A then chuan pawl rawng pawh an bawl tel. A then chuan hnam rawng pawh an bawl tel. A awm thei nia. Kan tawng an tawng tih mai mai a buai tlat chi an awm a ni. Kan pawl tih dan ni lo em mai, kan thurin ni ve lo em mai tih tlat chi te. Khatiang chi pawh a awm thei. Mahse Lalpa hmangaih tak tak chuan khatiang kha ramri a siam thiang lo. Lalpa i Pathian chibai bukna ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni. Chuta ka duh tak em em chu ama rawng chauh a tih chinah Diabolan a tlansan ve daih. Diabolan a tlansan a, tichuan vantirhkoh ten lo kal a, a rawng an bawl sak ta a ti a. Chauh a mi a din tak tak chuan Diabola hian a ngam tawh lo a ni lo a, a tlansan chawk a ni. Chauh lo a kan lo din thin vang hian lawm leh thlem tu min nel em em. In awi zawng in a awm thei dawn khawp mai. Chauh ah hian ding ngam chat ila chuan in thlem tu hi min nel miah lo vang. In ham tanna tur pawh a van ve ngawt ang tih hi Pathian thu a lo ni chat mai a. Chuta tan chuan zir tur kan ngah mang em em e. Lalpai Pathian chibai buk la ama rawng chauh bawl rawh. Kan tawngtai rei rei hi inchik emaw duhzawng kan nei tlat a, kan duhzawng leh kan duh dan chu tih puitlin tlat kan tum a, Pathian kan biakna pawh kha ken tlang kan chuing a ni maw? Kan ka erawh chuan a rem tihna apiang a thu thu ni se kan tia, a thu thu ni se kan han tinna ah kan ka hian. Kan rilru tak hi chuan a thu thu ai chuan ka thu thu ni se, ka thu hi min thu pui se tih te kan lo duh tawk lek hi lo nia maw? A lo zahthlak khawp mai tih hi Pathian thu atanga fiah a. Tawngtai te pawh hi fimkhur a lo ngai khawp mai a. Tawngtai dan pawh a lo inang lo hlawm a nih hi. Nikhatah chu zata tawngtai tih te pawh hi kei ka ngaisang hran ta der lo. An tawngtaina tawngkam kha mahni inhawisan lo tawngkam a nih phawt chuan aman a lo to miah lo tih hi. Nikhatah chu zata tawngtai tih vel te chu a vai vai hian ka ngaihsan pui miah chuang lo kei chu. Kan tawngtai thu ah zawk khan ngaihsan tur tawngtai a awm a ni zawk tih hi kei chu ka hmuh dan ni ta tlat mai ni. Lalpai Pathian chibai buk la ama rawng chauh bawr rawh a tih ve leh Diabol a tlan duh chauh. Van tirhkoh ten lo kal a rawng an bawr sak ta tih hi ropui ka ti lutuk. Van tirhkoh te hi kan lo dang bet zawk fo dawn. Pathian rawng chauh kan bawl loh tlat chuan mahni rawng bawl tel mai mai te, sum leh pai tamna te pawh hi kan bawl tel tlat mai a ni. A kan sawi leh anga thil hi sawi fiah har em a, a fiah theihna kan sawi leh anga USA rawng kan bawl kha kum hnihna, kum thumna chauh ni ka kal ni. Ka thlen Aizawl ka thlen nu phei chuanin tuilian ka chhuan lam a kum khat kha maw USA a kal tur a ko a tuilian nen a dan chu ka vawi khat hriat na in e tia ho hi mi ti lutuk a a mak ka chak hran tlat lo a ni hei mi hrechiang tu ni deuh bawk kan sawi anga program hi Lalpa zara sawi ta ila a mar em em a a kha tih lai a foreign hla lutuk va try vel kha tul hi ka ti lo. Amah chu inleng kan nei a, ka inleng pa khan a sawi a sawi a, U Ro, USA an ko che tih ka hria a, kal duh la chu tha ka ti. Ram nuam leh ram changkang an thleng a, an thlarau nun erawh chu ngaihtuahawm tak a nia, ti a maw? A ni thei dawn tho mai tih kha ka harh ta zawk mai ni. Miin khawvel hi a pumin nei se, a nun chan si se tih ziak te kha kan hrethiam em? Ka fiah uar uar mai a. A ni dawn tak e, ka tia Rengun ka thleng thla a, ka thlen thlak zan atangin Home Crusade ka nei nghal a. Min changsan awm avang khan. Tichuanin Embassy ah chuan kan va leng a, ani kan dilna form zawng zawng kha mi pe let hmak mai sap pa khan sorry a ti a, zo der mai. Kan dilna lehkha kha vaipa kan va entir a, vaipa lah chuan khatiang ziak thiam kha nia maw, hi tlinna chi a ni reng reng lo in lehkha ziah hi ti hmak mai a. Tah chuan kan ngawi reng mai sawi tur a harh lo. Mahse haw mai dawn ila home crusade ka lut lak loh si. Haw theih chi loh min rawn phone USA atang chuan u ro i rawn kal thei ta lo a pawi kan ti e. Amah chu i hlawhchham pawh ringsain kan ko che. Mipui hian an lam ve che em a, hei ti khawpa mipui lam a ko lo tu hruaitu nih hi kan zak ve a ni. Chuvang tun chu kan ko che a, i rawn kal thei lo a ni tawh a, a kawng a dang tawh. Mahse lo cham deuh rawh, ti e kan rawn thawn ang che. Tia rawn kal theihna tur ni te chuan nupui pawh min rawn thawn mai ula, ka fiamthu khan. Tah chuanin zan kan mu kha ka tawngtai, hei zan mu dawn tawngtai kan neih tlangpui hi maw? Tah ka tawngtai, Lalpa, Ram ropui leh ram changkang leh ram hausa a nihna hian kal mile ti chak miah lo tih chu hriat ka ring a ni. Ka rilru hre vek si a. Amah chu ka kal chu rem ti la chuan Lalpa, i mi pek chanchin tha chu puan chu ka chak ve a ni. Ka ti ve ngat a ni. Chu chu Pathian hmaah ka sawi ve a ni. Lalpa, ram ropui leh ram changkang, ram hausa a nihna hian mi la hip ngai miah lo. Kal mile ti chak chhin miah lo tih chu hriat ka ring. Amaherawh chu i chanchin tha mi pek hi chu kan sawi deuh law lawng a, kal ka tum tawh chin chinah kha chuan e, ka mithla ten ka intisawi ka intisawi America ah hian maw? A chanchin tha mi pek hi chu sawi ve tlak ah ka ngai khawiah mah ka la zahpui miah lo bawk ka tawn chanchin tha hi chu. Tah chuan naktuk zingkhua vara tukthuan kan ei tur kha mi rawn phone kan nauin Papu ro tih ei ka tia hei Tanjung atangin phone a rawn lut a embassy atangin Siro a khai ni em in te ni lo ka tia, ka pu a nih kha ka ziah sak vek a ni ka tia. Kha pa kha e i naktukah dollar 32 rawn keng se, visa rawn la rawh se an rawn ti ta mai. E ka thlen in pa pawh hi chuan chaw ei thei miah lo, a thleng a keng a, a khur tlat mai ni tin. Ama ho a kal hlawhchham kan nia maw, a hre chiang lutuk kan hlawhchham zia kha. Khatianga an hnawl rap tawh chu thla ruk hma pawn va inlan tawh miah loh tur an ti a nia lehnghal a. Koh let leh chu sawi loh. Anmahni mi rawn ko let leh kha mak he ti lutuk a tian a ngawi tu hi ka ei thei miah lo ti a thleng kha a thap a thap mai. Enge ka sawi duh? Kawng a awm a ni Pathian thuah hian maw? Lalpa rawngbâwl a tâwk a, rawng chauh bâwl a tâwk a, bâwl tel neih chu Lalpa'n a lo phal miah lo tih. Pathian tiktu chhiatna thleng pha ve chin tan chuan a fiah lutuk. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bâwl rawh tih hi. Delhi leh Rangoon khan rawn phone leh se tiang mai mai. In sawmtum lek khualah khan rawn hman em em bawk sia, Delhi leh Rangoon ah khan ngawi tlat bawk sia. Ka kal ta nge nge chaw hi ka inti a nia aw tahan a rawn bazar a piang khan i hman dawn tawh a rawn ti reng mai a chhun lam tur a vang si a tawp a ka kal leh nge eng le khaw le Lalpai Pathian chibai buk la ama rawn chauh bawl rawh tih hi Pathian thu a ni e. Hei thian za ang leh naute angin ka en chauh a kan sawi nih chu thil awm thei a lo ni. Thlaruk ka cham a, engzat nge ka hawn hi min zawt mahse ka hre chuang miah lo, ka hre lo tak meuh. Hei thil awm thei a ni, Krista zarah maw. Pawisa chu i duh em min ti se, duh e ka ti ang. Mahse sum ngaina thi sual tinreng bul a tiam kha. Ama rawng chauh bawr rawh a tih chuan sum rawng pawh bawr tel suh min ti tluk a ni. Bawr tel dawn ila kawng chu a awm mahna maw? Chutiang te te chuan zir tur a awm. Mahni hming thatna tur te, mahni rawng bawr pui sawi chhiat te, thil tam tak hi bawr kep tur tam tak a awm, a bawr kep theih. Ka sawi duh chu Evan chauh pawh a ni lo. Kohhranah te fellowship ah te Krista nun neih takah chuan ka inhmang ve a. Mi min rel apiang kan tauh zel chuan kan hming kan lo bawl tel tihna a nia. Lalpa rawng alawm ka bawl han tih mai chuan lungawina hi a awm mai zel. Ka rawng ka bawl hleinem han ti ve teh u. A rawn an e a lo kal tlang thei tlat. Mahni rawng kan lo bawl hian a lo na thei lutuk hi a lo nia maw. Lalpa rawng alawm ka bawl. Lalpa alawm an sawi chhiat tih mai kha a hahdam mai. Chutiang te te chu zir tur hi tam tak kan ni. Lalpa Pathian rawng bawl sia chauh lo bawl hi kan tam tawh dawn lutuk tunlai hian maw chauh lo bawl tel kan lo awm thei ania ka tih na nih chu a pawimawh khawp mai. Tichuan Muana khan min lo chhiar sak leh se Psalm 73 chang 21 atanga 25 zo kan ziak hial dawn ami chu le Psalm 73 Chang 21 atanga hnih nga zo. Ka thinlung hi a lung ngai a, ka rilru ah pawh chhun angin chhun angin ka awm si a, mi mawl leh engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha, nimahsela i hnenah ka awm fo va, ka kut ding lam hi i lo chelh thin a, nangin i remruatna in mi hruai anga, chumi hnuah chuan ropuina ah khian mi lawm ang. Vanah hian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo. Umm ṭiah ṭiah mai na. Leiah khian vanah khian tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo ti hmak mai a ni. Ka thinlung e lungngai a, ka rilru a pawh chhun angin ka awm a ni. Mi mawl engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sang mai ka nih hel thin kha a ti a. Mihring kan mak lutuk. Pathian thuin an lawmin an hlim ve viau thin mai la maw? Mang an a thlipuiin min nuai lai tak tak chuan sang mai kan ni tlat, kan chi ai ve thei tlat. Awmze nei lo a rilru put hi awl deuh mai ni. Chutih lai chuan ka kut dinglam lo chelh reng thin a tih te hi mawi ka ti a. Keiin ka chelh thin te chu mang anna avang ka thlah thei daih. Aman min lo thlah miah lohna zawnah hian kan harh chhuak leh thin a ni tih Pathian thu a lo ni reng mai. Nang chuan ka kut dinglam lo chelh reng thin. Hei hi. I hmaah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha. I lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha. Ka kut dinglam lo chelh reng thin. Nangin i remruatna mi hruai anga, chutih hnuah chuan ropuina khian mi lawm ang. Ka van duh e aw, ropuina khian mi lawm ang a ti tlat a. Han sawi lawk ila, fapa tlan bo a haw leh ni khan a tlan bo a ai chuan a pa lawm daih tlat a ni. Mak khawp mai he thu thei maw? Ka ngaihtuah thin a. Khaw pakhatah putar pakhat hian rawn leng se ka duh mang e aw a ti a, ka va leng a thlam chhuat tur hi a lo chik kurh kurh a. Ka pu, hei khi ti khawp hi ri tar tawh a, lei leh chu la tum tlat si a ni maw ka tia, aw tum e tia. Fapa i nei tha fel ve hlawm sia, kum heti zat tawhna lei leh han tum tlat pawh chu ka tia. A ni asin, amah chu kei chu ka thlir dan hi a dang ve a. Ka faten eng ang tlukin nge min tih nawm tih ai chuan ka fate eng ang tam, eng anga tam nge ka thihsan theih tih hi ka thlir dan ni ti tlat mai ni. Kha pa rilru kha danglam ve ngawt nia. Mizo pa chuan fate tih nawm an nghak hlel a nem kha. Fate avanga nawm let an nghak hlel a. Mahse kha Mizo pa ve tho si kha chu ka fate min rawn tih nawm leh ai mah hian engzata tam hi nge ka fate ka thihsan theih tih hi ka in uan ve na, ka tum ve tlat dan a nia ti tlat mai a. Ka ngaihtuah Pathian thu pawh i let ling deuh deuh a sawi tur a awm. I remruatna i mi hruai anga ropuina ah khian mi lawm ang a ti tlat a. Ropuina khi ka lawm dawn mange ti se a dik tlat a ni. Mahse mi lawm ang a ti a. Amah chhandamna changtu leh vanram kai tur tu ai mah khan kan kaina tur pa lawm thu tur a ziak daih a ni. Mak deuh mai a ni hei hi. Sap pa in nek rawn nula zawt an tia, Chemte, chhandam i lo ni lo thut ta le an ti ngei tiang a tia. Ka pu nih loh thut a awm thei loh. A lo kai lo ta mial la nia ka ti a, a ti a. Kai lo mial ila pawi khawp ang a, ama erawh chu kei aiin Lalpan a tuar zawk ang a ti a. Sap panga thin ur khawp mai an ti. Nang nek ru nula pakhat vang hian maw Lalpan a tawrh ang a ti. Ni e, ka pu i hre lo a nih kha. Kei nek ru nula pakhat hi a hnen ka thlen leh theih nan a fapa min pe asin. Ka thlen leh si loh chuan amah daih lawm tuar dawn. Ka thlen hi a ni kei aiin a nghakhlel asin. Ka thlen leh theih nan amah na lawm seng so vek zawk. Chuti chutiang te a nih avang chuan ka thlen leh ni chuan a lawm dawn mange tih hi ka fiah tlat a ti a maw. Sam ziak tur a ti tlat, ropuina khen nangin mi lawm ang a ti tlat a ni. Vanah khen nang lo chu tunge ka neih, leiah pawhin nang lo chu ka duh tum an awm lo a ti tlat mai a hei chu. A a awl lo mang e aw. I i ti ho teh hial ang u vawikhatin vanah khian tawrh u le. Nang lo chu tu nge ka neih? Leiah erawh hi chuan nang lo hi duh ka nei teuh a. Chung ka thil duh te chu min pe zel dawn ta la chuan i tan hian ka mawng a zang viau ang. Khati te khan lo ziak ta se ka inmil zawk daih a ni. Leiah hian nang lo chu ka duh tum an awm lo. Vanah chuan a nei a kan neih a ziak a, leiah chuan a duh a kan duh a ziak a ni. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih tih chu pianthar tawh phawt chuan kan au hla ve pha vek Krista zarah. Krista lo chu neih kan nei hlein em vanah khian maw? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tum an awm lo tir chu a har a ni. A har chauh a ni lo, a theih mai mai loh a ni. Leiah erawh hi chuan nang lo hi duh ka nei teuh a tin lo ziak se a dik ngawt ang. Chungte chu ka duh te chu min pe zel dawn la chuan ka lawm ngawt ang, i tanin ka inpe thei ngawt ang lo ti ta sela dik kan ti ngawt ang. Mahse Bible chuan chutin a ti lo. Leiah pawhin nang lo chu ka duh tu man awm lo a ti hlawl mai a. Zir tur tam tak a awm ta a ni hetah hian. Leiah pawhin nang lo chu ka duh tu man awm lo a tia sang a dik i tihpui em nang? Leiah hian Pathian lo hi duh kan nei ta lo nge, Pathian chauh nge kan duh, Pathian lo pawh. Pathian hi chu kan duh lo ngam lo mai pawh a ti rawh. A dang hi kan lo duh ve nasa em mai a. Chanchin tha hriltu pakhat hi piangthar tlat mai an ti. Piangthara thu taka a har a. Lalpan nasa takin a hmang a, mahse, a pianthar hmaa a ngaihzawng kha neih a tum ta tlat mai a ni. A ngaihzawng hi lah chuan thlarau lam thil rere engah mah ngai si lo. Tah chuan Lalpa a dil a, Lalpa, khawngaih takin he nula hi ka neih min phalsak rawh. He nula ka neih i phal phawt chuan Tibet ramah pawh ka kal mai ang, a ti a. Mahse, Lalpa chuan ban turin a kar tlat si a, ban turin a kar tlat mai a. A lo duh ve thuk nasa si a, a ban phal si lo va. Lalpa khawngaih takin ka neih min phalsak rawh. Ka neih i phal pawh chuan Tibet ramah pawh ka lut em em ang, chanchin tha hrilhin a ti a. Mahse Lalpa'n engah mah a ngai lo a. Kha tlangval kha a inngaihtuah a inngaihtuah. Enga tinge ti khawpa thu ka Lalpa tana ka intiam a, engah mah a ngaih loh a tih kha a chhut a chhut a. Tibet rama luh a tumna kha inhuam thuk mahse Pathian vang a lo ni lo, a ngaihzawng a neih theih phawt chuan tihna lek kha a lo nia. Kan fiah mai em? Leiah pawn nang lo chu ka duh tum an awm lo tih a lo har zia har zia tur hi. Eh, leiah erawh chuan nang lo hi duh ka nei teuh a tin lo ziak se, Amen, tuar tuar tur kan nia. Kei ruaipuia kan sak ten ka zak deuh thin a maw? Leia pawh hianin nang lo chu ka duh tu dang mah an awm lo ka han ti tup tup a. Khawm ban hian mi pakhatin ke tah min lo chang sela, in ban hla kha i ti tak tak maw? Lo ti sela. A hla nia kan sa ni ve mai a, tih vel bak hi chu sawi a rang chu aw ka ti a. Rin ai ngaihtuah tham, ngaihtuah tur a awm tham an hei. Triah triah mai na. Pathian kan biak pawh hi kan duh zawng tih puitlin nan kan be deuh em le? Tak tak ah chuan kan tawngtai thin pawh hi a duh zawng a mahni lum luh thek nge kan chak? Kan duh zawng tih puitlin nan tawh. Aw Lalpa kan ti atang hian khu khu duh a nei leh ni khu khu a ti thin ta se a dik mai mai awm ang a aw ka ti khu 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 duh a neih vel em rawn be chiam thin khu khuan a lo ti mai mai awm ang a tih ta se kan nei a. Tin a hrim hrim in Pathian duhzawng kan tih chauh hi Lalpan tawk a ti lo, a duhzawng duhpui ve tan min duh a ni. Maw helai tak a hi i luh chu lo lo awm hiang muan an chhiar kher kher teh Efesi bung nga kha chang 15 tang khan. Chutichuan mifing lo te anga awm lovin mifing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u, ni te hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chumi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Aw, tawk e. Chumi avang chuan aa duh suh ula a ti tawh. Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre tawh zawk rawh a ti a ni. Lalpa duh zawng eng nge ni tih ai chuan mahni duh zawng eng nge ni tih kan tam zawk a ni em kha. Chu chu misual chu min ti tawh lo pian thar takah chuan. Tuna mi kha piang thar lo a ziak tel miah lo a nia. Chumi avang chuan aa duh suh ula a tih ah kha piang thar lo an tel tawh lo. Mathaia bung sarih chang 24 Lal Isuan a leh fing a sawi kha chu lungpui leh tiau dupa in sa an nia. Kha chu a hriat tlang theih mai. Tiau dupa in sa kha chu a nghet lo sa hrim hrim tiraw. Ruahpui van awn a rawn sur anga, thlipui a lo tleh anga, tui lianin a rawn nam sawk sawk chuan a chim mai dawn a. A chim ni kha a at ni a ni lo, a lo aa daih tawh zawk a. A at zia tilang turin a chungah ruah sur a ni zawk. A chungah thlipui a tleh a ni zawk. A chungah tui a lian a ni zawk tih kha. Hei hi a ni ka duh em em chu. A sak ni khan a aa tawh. Mahse a at zia tifiah turin a chungah thil a thleng lo kha a himna chauh a ni. Tunah hian piangthar lo hi mi aa an ni. An tlei ve tho. Amah chu a pawizia an hriat ni chuan a lo tlai tawh dawn. An hria mai em? Chutih rual rual chuan piangthar te pawh hi en teh, lungpui chunga in sa kha a hlahthlem chuang miah lo thlipui khan. Thlipui a tleh tawh loh nan leh thlipui nuai loh nan lungpui a sa fuh a ni lo a, thlipui laka a din khaw chhuahna a ni zawk. Tui lian laka a din khaw chhuahna a ni zawk. Kan hria mai em? Ruahpui van awnin a nan ve lo a ni lo, a ding khaw chhuak chauh a ni zawk. Isua Krista nun neih hi e harsat tawh lohna a ni lo, harsatna hnuai din khaw chhuahna chauh a ni zawk tih te hi Pathian thu a lo ni reng mai. Mahse Efesi ah bunga a mi a sawi kha chu Isua nei lo leh nei a ni lo, nei te si ah khan chumi avang chuan a duh suh ula a tih kha piangthar lo mai dil kal tur a ziak lo hrim hrim. Van kal tur si mi a awm theih tlat a ni. Chumi avang chuan a duh suh ula Lalpa duh zawk enge ni ti lo hre tawh zawk ro a tih tlat danah hian Lalpa duh zawk enge ni ti ngai lo chu misual min ti tawh lo mahse mi a group ah min dah a ni. Chuvangin a kan sawi tawp mai teng mi a group ah hian kan lo tam hle thei em? Thei dawn em? Mi a room ah hian kan lo tawt hle mai thei. Chu mi avang chuan a duh suh ula Lalpa duh zawk nge ni tih lo hre tawh zawk rawh u. Kan tawngtai re re hi Lalpa engei duh zawng tih ai mahni duh zawng Lalpa kan hrilh kan hrilh a. Chutiang chu tih puitlin a awm theihna tur Lalpa kar dan te ka inzirtir a then chuan maw a zahthlak tlat hei hi. In duh apiang dil rawh a tia lawm kan tia. Ni e, Elisa pawh enge ka pek che min dil rawh Elisa'n a tia sin. Dil a nei lo a ni lo, a thil duhah khan a tang hma tel lo a ni zawk. A fiah em? Solomon-a pawh Lalpan a luh chilh a, enge ka pek che min dil rawh a tia, dil a nei lo a ni lo, a thil dilah khan Solomon-a ropuina tel tlat lo. A dil loh thleng thlengin tawh Lalpan mal a sawm mai. Khatiang te hi aw kei chu ka khua har thin ringtu nun kan sawi hian maw. Chutiang chuan an tia, chutiang chuan an tia malsawm an dawng leh tiang vel hi kan tleipui tawk a nia. Solomon-a hian Lalpa hnenah khan dil a nei lo ni miah lo. Elisa pawh khan Eliza hnenah khan duh a nei lo a ni lo, a duh a sawi ve. An thil dilah khan an mahni tang hma tel tlat lo. Lalpa ti lawm zawng a tawngtai dan hi a lo awm dawn tlat. Chu mi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre tawh zawk ro ti awmzia chu. Lalpa duh zawng lo dah lal ve tawh tu ni ila a niam kha. Lalpan min duh a ni. A duh zawng ti tu chauh Lalpan hmuh a chak lo. A duh zawng duh pui ve tu pawh hmuh a chak. In hrethiam em? Hei hi a awm thei dawn khawp mai a ka ti amaw. Ka fiahna em em pakhat khan sawi lawk lo lo anga Balaama leh Josefa hi Pathian duh loh zawng an ti lo ve ve. Balaama chu Israel fate an chhe lawh turin tiraw Balakan a sawm. Hlawh tam tak a hmu dawn. Tichuan Josefa chu Potifara nupuiin tiraw ngaihmelh a niam kha. Hei hi. Pathian duh loh zawng an ti lo ve ve, hei pawn a ti lo a, hei pawn a ti lo. Mahse an tih loh chhan an ang miah lo. Balaama chu a kal lul lul mai a, sabeng tung hial kawng lakah a tawng tlat a niam kha, a bawk rup mai a. A an vaw vel a, mahse sabeng tung a rawn tawng ta tlat a. Chutah chuan ka i Lalpa i duh loh zawng a nih chuan ka kir leh mai nge a ti ve chauh a ni. Pathian duh loh zawng leh Pathian phal loh thil chu a va ti lo chiang na a, remchan loh vanga ti lo mai mai a ni. Daltu awm avanga ti lo mai mai a ni. Infiah mai em? Pathian tana man a to em? A to lo lutuk. Infiah mai em? A hlu lo ngawt ang. Balaamana Pathian duh loh zawng a tih loh chhan kha. Mahse Josefa ve thung chu daltu a pe miah lo tawh Pathian khan. A pe miah lo. Mahse Pathian duh loh zawng lakah a fihlim tlat tawh. Kha kha. Chuvang ka chik ka chik a. A duh zawng i ti em ai chuan a duh zawng i duhpui tak tak em? A duh loh zawng i ti lo ve thin em tih ai chuan a duh loh zawng i duh lo pui ngam ve tak tak em tih teng te hi inzawh a hun mang e aw. Infiah mai em? Tun en a nih avang te, remchan lo avang te Pathian duh loh zawng kan tih loh nia tam ve lutuk. Mahse duh ru si kan ni tlat fo. A niam kha. Pathian thu erawh chuan Lalpa duh zawk eng nge ni tih lo hre tawh zawk ro a ti a. Ka ngaihtuah ngaihtuah aw. Balaama chuan Pathian duh loh zawng chu a ti lo chiang mai a, Israel fate an chhiar loh lo chiang mai a. Mahse Pathian duh loh zawng a duh loh pui ve vang ni lovin a chuanna sabeng tung hian a tawng tlat a, kal ngam hek lo. Kan hrethiam em? Chuvang Pathian duh loh zawng chu a ti lo mai na a, Josepha'n Pathian duh loh zawng a tih loh dan nen a inchen tlat lo a ni tih hi. Chuvang kan Kristian nun sawi pawh hi a kei ka ti deuh thin a ni. Pawimawh ka tel tawp. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawhin nang lo chu ka duh tum an awm lo. Han tih te chu han chhiar khan tlang uar mah se e a taka nunpui tur chuan ai ai ai. Leiah erawh hi chuan nang lo hi duh ka nei teuh a. Chung te chu min pe zel dawn la chuan i tan hian ka rinawm khawp ang ti vel lo ziak sela ka inmil tawk fe ang ka ring. Mahse chuti la ti lo. Chu mi avang chuan aa duh suh ula a tih te hi piangthar lo a kawr a thawn tawh miah lo pawl a hel ta ai chuan piangthar si piangthar aa kan awm thei a ni tlat mai na. Kan sawi lo lo ang chu. Phar sawm a ti dam a tiraw pakua ti tiraw bo hu vek pakhat chauh te khan lawmthu a va hrilh leh a. Midang te kha an dam lo nge dam ve tho dam ve tho mahse Lal Isua an hmu tawh miah lo. Hei te hi ka ngaihtuah thin a, an damna an lawm a, tidamtu an lawm pha lo tlat mai a ni. A pawimawh a nia, an damna kha chuan an lawm ve lutuk ang, tidamtu lam pawh hawi hman lo khawpin an lawm ve tawh a ni. Mahse a tidamtu lam hnena lawmthu va sawi let leh chang hria chu pakhat te chauh. Chuvang zir tur kan ngah a nia kan Kristian nun hi. Tiah tiah mai a, Josefa hian Pathian duh loh zawng chu ti lo chiang na a, Pathian tan a man a to ngawt ang ka ring, a hlu ngawt ang ka ring. Lalpa pawn nasa takin a chawi mawi reng a ni. Ti rawh u. Balaama ve thung chu Lalpa duh loh zawng chu ti lo na a, dik tak chuan a kal lul lul tawh a nia. Sabeng tung meuh han tawng te chu a rap ngawt ang ka ring. Ramsa tawng ngai miah lo ti ro. Mahse, Balaama dan nan chuan ramsa tawng, ransa tawng tlat a. Balaama hian Pathian mite chu Israel fate chu an chhiar loh lo chauh kha a ni. Pathian duh loh zawng i ti lo vem ai chuan a duh loh zawng i tih loh chhan kha i duh loh pui ve tak tak na nge remchan loh vang tih te pawh hi mawi leh mawi lo dawn vang mai mai duh loh ti lo te pawh hi kan tam em? Tam ang ka ring a. Mi min mai ven tur a awm loh phei chuan kan zo der dawn asin. A ni mai em? Pa pakhatin kei ka piang thar ve chu a silchar hi ka thlen hlei thei lo. Silchar ka thlen chu ngai ka awm tawh lo. Engah nge an tia hmelhriat an vang tawh em lo. Chutiang deuh mai mai chu a awm theih dawn a ni lo nia. Hmelhriat te avanga fel ta mai mai maw. Chu mi avang chuan a duh suh u la Lalpa duh zawk enge ni tih lo hre tawh zawk rawh u. A van mawi aw Lalpa duh zawk enge ni tih lo hre tawh zawk rawh u. Lalpa duh zawk enge ni ti ngai miah lo hi chu misual chu ti tawh lo Krista neitute chu mi a a dah a ni. Lal Isua sawi mi a chu tiau dup chunga insa a ni a, nun a nei lo hrim hrim a. Paul sawi mi a chu nun nei si, mahni duh zawng chauh Lalpa hrilh thin. Lalpa duh zawng enge ni ti ngai lo kha. Mi thianghlim si a kan lo ni reng mai tih hi Pathian thu a lo ni tlat kan ti a nih chu. Ngawi teh hmaba kan nei lian ting teng dawn mang e tiraw. Lalpa duh zawng enge ni. Lalpa i duh zawng tih puitlin a awm dawn phawt chuan chu chu ka nghahhlelh ber thil a ni. I duh zawng tih puitlin a awm dawn phawt chuan keia duh zawng te hi chu Lalpa ka chang lo a nih pawn ka lung a awi ang. Ti thei ringtu hi engzat tak awm ang maw aw ka ti a. Mahni duh zawng dil hlawhtling thiam apiangin mi thlarau mi a kan ngai leh nghal a maw. Chutiang deuh te chu taksa zawna tlema hlawhtling nia kan hriat deuh te chu thlarau mi a kan ngai duh a. Thlarau taksa zawna mi hlawhchham lutuk phei chu thlarau mi a kan ngai phal miah lo tluk a ni hei. Chuvang ngaihtuah tur a awm ta e, zir tur kan nei ta e tih hi Pathian thu atangin a fiah tlat mai a nih chu. Pakhat leh chu hei kan tawp a hnai tawh a, tlemin ringtu nun pawh hi luhchilh hnai ila ka duh sauh sauh a. In zir hriat reng reng tura ka duh chu Lal Isua hring chan laia a sawi tam tak te, tlang chunga thusawi tam tak te kha a sawitu bak hian an tlin miah lo tih hriat tur a ni. I hmelma riltam chuan ei tur pe rawh. I biang ding lama ben chuan lehlam pawh dawh rawh. I kawr lak leh i puan pawh pe rawh. I hmelma hma ila hotu chu tawngtai sak na a hotu che chu an thatna tur an tawngtai sak rawh. I kut ding lam in a tih chuan vei lam in hre suh se a tih zawng zawng kha ringtu nun vek a nia. Mahse vawiin thleng hian ka chik thin a, ka hmelma ka hmaih tur pawi ka hre lo a, ka kawr lak sak tu hnenah ka puan ka pawh hmel bawk si lo. Mel khat kala min phutna ah mel hnih pawh ka kal dawn si lo. Ringtu nun kan tih hi a dik tak chuan Lal Isua khan taksa a zawna a dam lai khan a sawi a, a thawh leh hnua ringtute chhunga amah chen hun a hlen chhuah chauh tur a lo ni reng tih hi Pathian thu a ni. Tak takah chuan Sari hnena Pathian thu lo thleng chu hun ruatah ka lo kal leh ang a, a tiam kha. Sari mipa duhawm tak a hring tawng tiin Abrahama a hrilh a. Sari kha a nui tlat a ni. A nui tlat mai a, Kei tar hian fa ka pai ang maw, ka lalpa la upa tawh si a ti a. Kha ka lawm nui a lo ni lo, awm ti lo nui a lo ni. Mahse Pathian lam atanga chhut ve ta ila, beisei awm hnenah ni lo, beisei bo hnenah tiraw a tiam tlat mai a. Kha mini khan lalpa a lawm tlat lo, Abrahama chhuah chhal a, Abrahama ti hetai ka awm e ti a. Engatin hun ruatah ka lo kal anga Sarin mipa hring tawng ka tih kha, Sarin a nuihzat mai ni. Pathian tan thil re re harsa lutuk kan mi a ti tlat a ni. Pathian tan a ti kher kher a ni. A tiam tu rawn tih tur tur a lo ni reng a niam kha. Chuvangin i biang lehlam a ben chuan lehlam pawh dawh rawh tih hi siro a tih theih a ni lo. Dawh rawh titu nun atang lo chuan in fiah em? Kha kha in rawn hre dawn a ni. Mahni lo hnuh let dan thiam ro ka tihna a nih chu. Lalpa ka tlin miah lo, nangmah zawk ka tan i tawk e, ka en tawp mai che tih hi. A rah duh dan ber a ni maw? In rawn fimkhur a tha lutuk hetah hian. Nun ka neih tawh chuan ka ti ve thei ti mai suh. Nun nei te chhungah engkim ti thei a nung a ni zawk tih hi Pathian thu a ni a. Tekhin an motor a kal luang luang a, a body lian pui mai in thawmhnaw a phur teuh a, a va chak em kan ti a. A thil phurh en in tiraw chak kan tih. Mahse khang zawng zawng phurh tir tu kha a body nge engine? Engine daih a ni. Khawl te tak te kha tiraw? Kha kha kan fak pha miah lo. A lang lo lam an dah tlat zel. A lang lam chu ka hring nun a ni a, Isua Krista nun rawn puan chhuahna a ni. Chung chu lo chawi mawi mai tur a ni lo. Rawn dah tirtu zawk kan chhui then a ngai tihna a nih chu maw? Khatiang te te khan Pathian thu hi a awm tlat mai a nih chu. Fimkhur a ngaihzia. Chuvangin hun ruatah ka lo kal anga Sarin mipa hring tawng a tih lai khan a thia hul bakah a lo ching daih tawh a. Thil awm lo lutuk a tiam kha. Lalpa, hmelma hmangaih turin tu nge maw ka nih le? I van tiam awm ang lo em em ve, min van phut awm ang lo em em ve tih nachang pawh hria kan awm lo. Ka tlin ring reng reng emi Lalpa tih nachang hria pawh kan awm lo. Ka tlin tur min phut lo a, amah tih tur min phut a, amah ka rin theih nan ka chak loh zia min hriattir thin. Kan fiah em? Kha kha Pathian thu a ni. Chu te tang chiah chuan thuthlung thar leh thuthlung hlui inban lek dan kan thiam tawh ang a. Awhaw! Galatia bunga chang 24 atanga hnih li thlenga thlarau rah a sawi hi ka rah a lo ni re re lo, kei chu thlarau ka ni lo, thlarau ka chhungah cheng a ni zawk. Chu lo cheng ta thlarau chu rah a nei a ni. Kan fiah em? Hei hi. Vanah nge rah a tum ringtute taksa ah? Ringtute taksa kal tangin rah a tum tlat. Vanah chuan dawhtheihna pawh a tul tawh nang a niam kha. Thunuairawlhna pawh a tul tawh nang. Hmelma hmangaih pawh a tul tawh lo ang. A dik em? Kawr min laksak a puan pek tur pawh an awm tawh lo ang. Biang lehlam bena lehlam dawh tur pawh an awm tawh lo ang. He leiah ngei hian rawh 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 min ti a. Rawh min titu tel lo chuan engmah ka ni lo. Keimah a lo engmah an ti thei si lo titu hian dawt a sawi lo ang. Khai mi tum khan ka ti mai pawh a, a lo ni leh lo, a rawn ti lo tlat Isua hian maw? Chuvang ro rawn zir chiang ang che. E, Evan Siro thusawi chu a, i tih ni awm tho tho ang Lalpa zarah ka sawi ngam. Kan duh lo pawh ni lo, kan tlin lo zel a ni. Hei. Mahse, Isaka kha pian tak khan, a rawn pian chiah khan Lalpan mi tinui ta tiin hming an sa ta a. Lalpa tih nuih a lo ni Sari kha. I fiah em? A nui a, Sari kha Isaka pian vel leh a nui ta a, hlim ta em em a. A tiam nia a nuih ang kha ni tawh lovin a pian nia nuih danah chuan Lalpa tih nuih a ni ta. A nuihna ah amah a tel lo tih a fiah. A ching chung leh a thia hul chungin a pai tlat a, a fiah em kha? Chuvang Lalpa'n mi tinui ta tiin Isaka a sa ngat a ni. Lalpa tih nuih kan ni ringtu dik tak chu. Thu tak hrettu dik tak chu Lalpa tih nuih kan ni. Mahni theihna kan nuihpui lo ve ka tihna a nih chu. Mahni tan lakna kan nuihpui lo. Lalpa min tan laksakna ah kan hlim thin. Lalpa tih nuih ka ni e. Lalpan mi tinui ta. Min fiah mai em? Tih Pathian thu a lo ni reng mai. A, heti zawng ka sawi leh teng a. Arona tiang a chawr tuk khan, a lo chawr tak si khan, Arona kha i ti a ni lo tih hria ang che tih chawp a ngai angem? Ngai lo ang. A lawm viau na anga chapo a bang daih ang tiraw? Inngaihtlawmna thlen ngei ngei ang tih ka ring tlat. Lalpa hei chu ka ti a ni lo tih ka hre chiang e. Mahse tiin a awm a ni a ti ngei ngei ang. Lalpa hei ka ti a ni lo tih hrilh chawp a ngai dawn lo tlat. Chuvangin zir chiang zir chiang la, i theihna tel lo a khawngaihna i chan chian zeh hriat chinah chuan chawimawi tur dik tak i chawimawi thiam tawh ang. Heti ten ka sawi thin a, Moses chu a ban an dawm chawpin tiraw hnehna chan kan zir tawh kha. Mipui in hre si lovin Moses ban i lo phar a kan hneh ta der mai tiin Moses nen a lawmthu rawn sawi se a pawm ngam miah lovang. E, ke hnenah lawmthu sawi duh suh u. A Amalek ho in an rawn nawr let ta piang chauh khan ka ban lo uai vang alawm. Tunah hi chuan mi min dawm chawp asin a ti ngei ngei ang. Chawimawi tur, chawimawi thiam khawpin hlawhchham a ngai ve tlat, beidawn a ngai ve tlat tih hi Pathian thu a ni tlat mai a ni. Hei hi in rawn fimkhur ka duh khawp mai. Mosia ban kham hma khan Lalpan a hneh tlang tir thei angem tum ni se? Thei lutuk. Ban kham thei lo pawn a siam thei angem? Thei ang. A tum lo ve ve tawh. Khati khan nakinah pawh in rawn kal ang a, Ehe, engmah ka va ni chuang lo ve tih i hmu i hmu ang a, engmah ni chuang atan Lalpan a chhan dam lo che. Engkim a rawn nih theih nan i engmah lohna zawn kha tangkai zawk. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin nia tiam kha. Kha kha Paula Pathian thu kal dan a ni. Ka engmah lohna zawn a ni Krista a engkim theih chauh ni tih hi Pathian thu a ni a. Lalpa ka tlin miah lo. A, kan sawi tawp mai teh ang. Chhan namna ah chiang viau mah ila hmelma hmangaih theih na hi chu kan chiang hlei thei lo nih hi. A dik em? I hmelma hmangaih la tih lai khan kan hmangaihna neih nep zia hi a hriat ve tho in ring em? Ring em? Sari hnena fa pek a tiam lai khan Sari chauh hian a chin a hre lo ang, a thi hul a hre lo ang, Lalpa pawn a hriat sak ang a tih kei chu ka ring tlat nia. Beisei bo hnenah thu ka tiam tih a inhai ka ring miah lo Pathian hian. Chuvang i hmelma hmangaih la min tih lai khan ka hmangaihna neih sa chuan hmelma a tlin lo tih a hre em em ang. A ni erawh chu tuma fuih pawrh ngai loin hmelma hmangaih theiin khawvel a rawn thi a ni. A nem kha. Chu nun chu lawm i a pek a min pek. Kha kha Pathian thu a lo ni reng e. Lalpa ka tlin miah lo ania ka en tawp mai che, ka mualpho mai dawn tih hi zak lem suh u. Keini aiin Lalpa hian min hrechiang zawk daih. Maw? Nakinah in lo kal telh telh anga e e e in ti in ti mai ang. Hosea bung 14 kha lo en teh le. Daniela Hosea, Ezekiela Daniela Hosea. Ngor aw chang li vel atang khan chhiar tan chang li atang khan chhiar tan teh a. Um. An hnung tawpna hi ka ti dam anga, an lak atanga ka thinrimna chu a kian tak avangin anni chu ka hmangaih hrim hrim dawn a ni. Israel lakah chuan daifim ang ka ni anga, ani chu lili angin a lo vul ang, a lo vul anga, Lebanon tlang thing zung angin a zung a a tlak darh ang. A zarte chu a a tawi luih anga, a mawizia chu olive thing ang mai a ni anga, Lebanon cedar angin a rimtui ang. A hlima chengte chu an lo kir anga. Buh angin an nung thar ang a, grape hrui angin an lo duah ang. Lebanon uaiin angin an hming a thang ang. Ephraim-a chuan milem te nen inzawlna eng nge a neih tawh ang? Kei hi a tawngtaina chhangtu ka ni a, a tungdingtu pawh ka ni. Kei chu far thing hring dup ang ka ni a, i rah tha te chu keima laka mi a ni e. Aw, kha kha ti. I rah tha te chu han ti teh u le. Keimah laka mi a ni e. Kha. I rah tha chu min ti loi si tiraw. I rah min ti a, mahse tu laka mi nge lo ni? Keimah laka mi a ti tlat tiraw. Chutia nih chuan zir chiang vang vang la Pathian thu chu. Aw, i rah tha ka thil tih ah chuan Lalpan a pawm. Mahse ka thil tia min pawm sak a, lawmman pek min tiam hial lai khan amah atanga lo chuan rah tha ka lo nei miah lo. Keimah laka mi a tiam kha. Hmanzanah ka sawi zauh tawhin ka hria. Grape pengah chuan rah in a chhuah a, mahse rah tirtu chu kungpui tiraw, hruipui a ni tlat mai ni. Hruipuiah nge rah an lawh pengah, a pengah. A peng te in ni a ti tiraw Isua khan. Nang ni a peng te ni rawh u a ti nge in ni. In ni a ti. Chu chu rawn hre chiang ula tha tawk khawp ang. A pengah in rah chhuah tum a, a rah chhuak thin a. Kungpui rah tir chu a ni tlat lawisi a ni. Thlarau rah a ni na a, keimahni ah hian a rah tlat a. Keimahni rah ni lo keimahni ah kan fi em? Kha te kha in rawn hre dawn a nia. Thlarau rah kan tih reng reng hian keini ka ni lo tih chiang nghal ila a tha mai maw? Kei ka ni lo tih hi hriang nghal ila. Thlarau rah a tih tawh chuan umm ka rah chu ni lo chiang e tih hriat mai tur. Thlarau kan ni tlat lo alawm. Kan fi em? Mahse thlarau chuan a chhungril ah a neitu chungah neitute chhungril ah kal tawh rah a tum tlat. Umm kha kha Pathian thu a ni tlat mai a ni. Chuan Hosea bung 14 chang riat ka duh em em chu, I rah tha te chu keimah laka mi a ni e. Pathian laka mi lo hi rah tha ka lo nei miah lo tih hi hria ila. Grape hruipui kha a thur che anih chuan a pengin a thlum a rah miah lovang tiraw. Hruipui zia zel tiraw a pengin a rah dawn kha ti deuh khan. Thlarau Thianghlim thil tih theihna lo chu kei hian rah chhuah tur ka lo nei miah lo tih hi Pathian thu a ni. Chuvang i rawn beidawn ni a awm leh ang. Inhrilh sa lo lo kha tha mai. Engmah i nih loh zia hriat ni a awm leh ang, inhrilh sa sa lo lo kha tha mai. I rah tha min ti na a, ama laka mi a ni tih hriat chian chuan engmah kan ti thei lo tih hi lo pawm loh chi a lo ni lo. Maw? Chhandamna ah chauh pawh a ni lo, hmelma hmangaih tur pawn tlin ni kan neih in ring em? Kei chu ka ring miah lo. Hmelma mah chu sawi loh, en mai a ngei zawng pawh kan nei nia. A awm thei em? Kan pawisawi lem lo huat tlat chi te an nei ve em? Sai, i nei tawh ngai em chung ho chu? Aw, a awm thei tlat mai ni. Chuti khawp a mihring a chhiat lai hian i hmelma hmangaih la, a hotu che chu an thatna turin tawngtai sak rawh a ti a nia. Kan han puitlin loh tur zia mai chu maw? Mahse, rawh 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 a tih chhungah khan tawrh Lalpa chu a chen tlat. Umm, i rah tha te chu tu laka mi a ti nge? Keima laka mi. Kei chu ka nu ka awi tawk asin he ziak hi maw? Pathian laka mi lo chu rah tha ka lo nei miah lo. Mahse a laka mi ni siin i rah min ti ve thung a ni. In hria em? Rawh u rawh u a ti a. Rawh u tia lawm a tia lawm tia vanga kan thei ve maw tih chu thlap awm tak a ni. Chuvangin kan thei ve anih chuan rin a tul tawh lo. Ringtu nun a ni tawh lo. Thei ve nun a ni tawh tihna a nih chu. Chuvang zir chian a ngai e. Isaka chu nui a tihna a ni a, Lalpan mi ti nui ta a ti a. Thu a tiam a dawn ni chuan nuihzat zawngin a nui a, a nem kha. A rawn pian ni erawh chuan Lalpa chawimawi zawngin a nui ta. Lalpa he thil ah ka ti a ni lo, ka thi hul ah ka chiang e, in fia em? Ka chin ah ka chiang e, ka pai tho tho ah pawh ka chiang e, a ti ve tawng a. Chawimawi tur dik tak a chawimawi theihna kha ama lama theihna ah nge ama lam hlawhchhamna ah? Aw, ama hlawhchham zia hriatna ah khan tura Pathian a chawimawi tawh ang. In fiah mai ang ti khan Lalpan min ti nui ta a ti a ni. A nuiah ah saria tang dah a, ama theihna a nuihpui lo. A thi a hul tawh, a ching tawh. Mahse, a nui tho tho hi Lalpa tih nuih a lo ni. Awm ang lo tak si, rah tha keimahni a chhuah tlat si hi Lalpa thil tih a lo ni e. Keini thil tih a ni lo tih hi kan zak tawh lo. Engtik lai pawn kan pha tawh lo tih hi Pathian thu a ni. Keini tih lam a ni lo tih hi nuihzat chi a lo ni lo. Mahse keini tih lam a ni lo tih avanga thut reng te, mut reng te kan tum chu a ni lo. Kan fiah mai em? Umm. Sam ziak tur an tel a tih kha. Engmah ti thei lo mi chu i hnenah a inkawl tir thin a ti a ni. Engmah ti thei lo mi chu i hnenah a inkawl tir thin. Ka tih theih ve na chuan Pathian tlei tel lo min ti tlei thei a niam kha. Engmah ka tih theih lohna hi lawmi Pathian a min chawlh tir thin. Umm. I hnenah a intu lut thin tih hi, a tlu lut thin tih hi. Psalm number sawmah khan an ziak tlat a ni. Pawimawh tak a ni e, kan ti a ni. Lalpa, hei ka ti a ni lo. Arona kha i chapo duh suh aw, hei i ti a ni lo a nia tih chawp hi a tul lo ang ka ring lo. Hmun dang a riak daih tih pawh in hre ve chiang ang. Mahse a tiang a lo chawr tlat a, Lalpa, ka ti a ni lo, mahse tih chuan a awm a ni. Kei ka tiangah a rawn chawr a ni. Kei chu thiin ka rawn thawh a ni a tiang tawh. Tiang nung nge va thawh tiang thi? Tiang thi tura thawh, rei tak hawl tawh tiang thi kha thawh a, ke atang chuan thi chauh in ka tel a, Lalpa atanga lo chhuak hian nung a rawn vuah ta a ni. Chu chu ka kuh mum a nia, ka par pawh a nia, ka rah pawh a ni nghal tih hi Pathian thu a ni. Keimah lam atang chuan thi chauh lo chu a chhuak lo. Chuvang khenbeh kan nih bak chu enge chhuak tur awm tawh? Khenbeh in min chhui tawp a ni a, khenbeh te chhungah tawh Krista nun hleuh. Krista hnenah khenbeh in ka awm ta a tiam kha. Nimahse ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah ah a ti a ni. Arona tiangah khan nung a chawr ta a, chu chu a lo kuhmum a, a lo par a, a lo rah ta a. Arona tiang chawr kan ti ve tlat tiraw? Mahse Arona tiang chawr kan ti na a, chawr turin a nung tawh hleinem. Tih chawr chawp tiraw? Umm kha kha Pathian thu a lo ni. Keimah hian nung mawi tak a lo awm a, ka nun a ni lo. Keimah lam ka ni chuang lo, keimah hian Isua lo nung a ni zawk tih hi Pathian thu a lo ni. Chu chu i rah theihna pawh a ni tih hi. A chawr chauh nge a rah nghal? A rah tlat alawm tiraw? A par a, a kuhmum a ni bawk tih hi. Krista chu ka nun chauh a ni lo, ka mawina pawh a ni, ka kuhmum pawh a ni, ka rah pawh a ni nghal tih hi Pathian thu a lo ni reng mai. Ka tui vak zel mai a, Lalpa zarah mahni han tem ve te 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 awm sia maw? Ka thei lo, hei ka thil tih a ni lo. Tiang ro hi ka rawn dah ve tawk a nia tiang a rawn ah hian. Kum tam tak hawl tawh tur a dah ve. Mahse a lo chawr tlat a, a inhmeh lo ve ngawt ang tur a. Ama lam en chuan tiang ro a ni ang a, ama ah khan mawi tak a par tlat si a ni tih hria ila. Keimah lam en chuan ro mai ka ni. Meidil kal tur mai ka ni. Mahse keimah hian mawina khat Krista a lo nung a, a lo chawr a, a lo kuhmum a, a lo par a, a lo rah ta hi Pathian thu dik tak a ni. Siro chapo duh suh tih ka ngai lo. In uang duh suh tih ka ngai lo. Ka tih loh chin ka hre chiang ta tih hi Pathian thu a lo ni reng e. I rah tha te chu keimah laka mi a ni. An ni chu ti lawk teh u le. Ka hmangaih hrim hrim dawn a ni. Engtin nge min hmangaih dawn? Engti hmangaih nge min hmangaih a tum? Ka hmangaih hrim hrim dawn a ni tia han sawi fiah chin teh, Sangi han sawi chin teh. Hrim hrim dawn a ni tih chuan sawi tur kan nei ang. Chhuan tur pawh kan nei lo tura. Ka hmangaih hrim hrim dawn a ni a ti tlat a ni. An laka ka thinurna chu kian tak avangin an hnung tawlh na hi ka ti dam ang a ti tlat a ni. Maw Pathian hian Pathian thu a lawm lo ni reng kan ti a ni. Hem hem mai na a pawimawh dawn mang e. Chu leh kan sawi leh lawk lawk lawng e. Heti hian sawi ta ila, grape hrui chu a lo chuak a lo peng ta a. A peng chu a indai thliah lo thei a mahse hruipui pakhatah tawrh peng hian nun za an nung za vek a. Nun dang dang an nei nge peng khat atan nung? Aw, hruipui pakhat atan tawrh an nun vek. Umm kha kha. Chuvang ringtute kan hnam te in ang lo mai thei. Kan hausak dan te kan fin leh at dan te pawh a inchen lo mai thei. Mahse Krista mi kan nih chuan mi pakhat ata kan nung tlat a ni. Tiraw? Chu chu inhmuhsit pawh a theih loh, in ngaihhlut lutuk pawh a theih loh. Heta peng hi heta hruipui ata a nih chuanin heta peng pawh hruipui ata bawk tura rah ang ka ti khan. Chuvangin keimahni hnam te inang lovin, kan tawng te inang lovin, kan hausak dan te, kan fin leh at dan te inchen lo mah ila, Krista nun neitu kan nih chuan Krista ah ka inzawm vek a lo ni tih hi Pathian thu a ni. Inhmuhsit pawh a rem lo. Kha kha Pathian thu kal dan a lo ni reng mai. Tichuan pengah rah kan lo a, rah tirtu chu hruipui chakna a lo ni reng. Keimah lo in engmah an ti thei si lo tih hi Lal Isuan a zak miah lo tih hi Pathian thu a lo ni. Lalpa hei chu ka thil tih a ni lo, nangma tih a ni. Ke atanga lo chhuak chu tiang chawr tur a awm tawh lo, kum tam tak ka hawl tawh a nia ti ngei ngei ang a rawn a hian. Mahse kum tam tak hawl tawh tiang thi ah khan chawr leh kuhmum leh par leh rah a awm ta hi. Engmah ni lo hnenah hian engkim rawn ni ta hi a awm tlat a ni. A niam kha Pathian thu a lawm. Krista hnenah a tih chuan khen bein ka awm ta tiang a, keimah a tih chuan Krista a lo nung ve ta tih Pathian thu a ni. Krista a lo nung ve ta ni hmasa lovin khen bein ka awm ta a tiam kha. Thi tawh te hnenah tawh Krista a nung chauh ti khan Pathian thu hi a awm a ni. Kan ti a nih chu. Umm a duh tawk ang u hmiang. Lalpan rem a tih chuan naktuk zan kan la nei turah ka ngai deuh a, neih pawh kan tum ang chu maw phawt tena. Amah chu tun tum chu inhrilh sa lo lo ila naktuk zan hi Muana'n ka hman hmel lo a tia, chu chu in remchan leh mi rawn la leh ang a, Muana pawh an thian dunin an theih chin chin ah mi rawn tawiawm leh ang a, tikhan kan ti mai ang chu maw. Lalpan a tharin nawn sawmsak theuh rawh se. Kan tawngtai a ni. Lalpa, indona thianghlim i hneh tawh sa ah min kai lut a, min hruai lut a. Hnehtu chu hneh chung zelin zan inthlengin kan hnenah inpuang a ni. Engmah beisei tur awm tawh lo Sari hnenah thutiam i nei a. Nuihzat a nih ni khan Lalpa, i tana harsa awm loh zia i hrilh ta kha. Tiamtu thil tih tur a rawk a lo ni. Lalpa, i thutiam i hlen chhuah ni khan Sari a hlim a, mahse, ama theihna a hlimpui miah lo. Lalpa'n mi tinui ta tiin tih nuih chawp a nih a puang ang khan. Lalpa, keimahni a rah tha rawn chhuak reh reh hi keimahni ta a ni lo va, nangmah khuai atang kan dawn bak chu rah tur kan nei lo. I rah tha te chu keimah laka mi a ni min tihsak a, nangmah laka ta lo chu rah tur pawh kan nei lo tih hriatchianna in, Lalpa, i thutak ngaithlatute min vawng leh ang che. I duh dan leh i tha tih dan te tih puitlin a awm zel theihna tur kawngah min hruaiin kan ngaihtuahna hrim hrim pawh i duh loh zawng ti lo tu satliah ni lovin duh lo ngamna, i duh zawng ti tu satliah ni lovin duhpui ve ngamna thinlung thar pawh kan ngai e. Lalpa, mi hre vek tu i ni a, mi hmu chiang tu i ni e. Zanah hian ri theia kan sawi chu banzai kan rel tawh ang a, ri lo si anga lang fiah taka thusawi theitu khan min chhunzawm sak leh ang che. Kan thlira kan naktuk zan pawh kan kut a awm ve lo naktuk zan a nih tlat avangin Tha min tihsak zawn theuh keimah nia tih puitlin a awm leh theihna tura hmabak eng taka min chansak leh theuh tur che pawhin Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah ka inkawl tir e. Amen.